Thlirtute chibai ule. Hei Kohhran hoten kan la hre reng em aw? Kum 2025 nikum January ninga khan Lucknow Mission Field-ah RSS hovin Anti-Conversion Law tlawh chhanin kan missionary pastor leh evangelist te an man a, jail-ah an tan tir a ni tih kha Zoram pum bakah Mizo khawvelah kha khanin Kohhran hote min ṭhawng hle mai a. Tichuan an tan kan tawngtai thin a, bang lovin Kohhran hoten kan tawngtai a. Tichuan thla khat vel zet an tan hnuah jail atangin chhuah an ni a. Amaherawh chu jail atanga an chhuah tak hnuah pawh khanin an case a kha a la kal reng a. Tichuan nakinah kan ngaithla anga an case te chinfel a lo nei a, khata an man Jail tang chhuak kan evangelist, kan missionary Pu Vanlalhuma, Pu Mahuma kawmna hun vawiinah kan han nei ta hlauh mai a, kan lawm khawp mai a, kha an thil tawn boruak hrehawm tak kha vawiinah hianin a thei chin chin kan han chhui chhuak ang a, chhui chhuak han ti la a hnen atangin kha chanchin kha hriat chiang zawk a hriat kan han tum ang a, tin an rawngbawlna chi hrang hrang te pawh vawiinah hian kan ngaithla thei turah ngai ta ila a tha awm e. Awle Pu Mahum, chibai le. Chibai le. Vawiinah inkawmna hun tha tak mai kan han nei a, kan sawi tak ang khan rawngbawlna ah harsatna te in lo tawk nasa khawp mai a, khang chanchin te kha min hrilh chhoh theih te kan han beisei a, amaherawh chu sawi rem lo chin te pawh hi rawngbawlna ah hianin a awm ve tho mai a, khatiang ang harsatna thilah khan an pawh ni sela a rem chin chin a chu vawiinah hian min han hrilh thei turah kan ngai a ni. Tichuan, i pian leh murna te, tin missionary ni tura kohna i dawn dan te, i chhuah dana kha khawngaihin min han hrilh hmasa la. Aw, Bawngthah khua ka nia, Bawngthah a seilenna han tih chuanin hmun hrang hrangah kan awm kual a, Darlungah te school kan han kal a, chuanin Kawnpui lamah te kan Aizawl lamah khatiang khanin a ni deuh a, seilenna bikah mahni khuaah tak chuanin primary bak kan kal lo a. I mur kual vel a ni maw? Aw, mur kual vel a ni deuh ber mai. Tichuanin missionary ni tura kohna i dawn dan te kha hriat a chak awm kan ti a. Aw. Nia, i kohna hranpa han tih hi i ka dawng lem lo a kei chu. Chuan ka naupang tet atanga ka nih tum chu zirtirtu amaw missionary maw ka ni ang ka len hunah tih kha ka tum a ni ve tawp mai a. A hranpa han kohna ang chi kha chu ka dawng lem lo a, amaherawhchu Pathian zarah ka van nei a, ih Pathianin ih ka nih tum kha ih min hriatpui ka ti a, tikhanin eh teacher te pawh kan ni lawp lawp a, tikhanin tun hnuah a hnuah tikhanin missionary in tikhanin kan han kal leh kha nia, eh a hranpa han kohna ang kha chu ka dawng lem lo. Nia, ka sawi tawhin ka hria a, kohna chungchanga hi sawi tur nei te an awm thin avang hian kan han inzawt thin a. Amaherawh chu kan sawi tawh thin angin Kristian zawng zawng te hi koh kan ni, chanchin tha hril tura koh kan ni a, tu pawh hian kohna hi kan dawng a ni tih laia kha kan sawi lang leh mai mai ange. Tichuanin I missionary ah chuan engtikah nge i luh khawi hmunah nge tih lai kha an sawi leh ta la. Aw, 2014 January thla in kan lut a, 2013 ah khanin interview te leh orientation te chu kan nei a, i mission vengah khian. Chuanin 2014 ah Lucknow mission field ah ka lut a, chuanin tun hun thleng ang a nih chu. 2014 kumin hi 2026 a nia, kum 12 aw kum 12 Lucknow Mission Field ah char char a a nih leh a field chhungah khan awm hmun te insawn ve em? Aw ka awm tirh chuanin Lucknow East Bial ah hianin 14 tang khanin 23 thleng kum sawm ang a nih chu ka awm ta chuanin Hnihli ah Raebareli bial ah ka insawn a chuanin chu chu ni deuh mai awm hmun sawn chu. A nih chu hei Lucknow Mission Field ah in han chhuk thla ta rup mai chu ni a tichuanin a hmain rawngbawl. na lampangah experience te i nei tawh hrim hrim em missionary chhuah hmain? Nei lo han ti la, aw Aizawlah khanin Thian ho kha chuanin i Home Crusade tih vel te kan nei thin a, khatiang a han kal kual a, khatiang kha chu awm chuang lo aw. Kan zawhna chhan che chu nia, hnam dang kara rawngbawl a han chhuah thut mai hianin i kan rawngbawlna hmun tur kan va thlen khanin eng eng a maw min bar a khaitu min shock tu a kha, hei culture shock kan han ting chi te khang kha a awm duh khawp mai a, khatiangah khanin harsatna te i zuk tawk em? I engemaw nangma rawngbâwl, i rawngbâwlna han bar a khaih mak han tih leh engemaw ang chi te awm em? A awm hran chuang lo han ti ila, i kan biala kan luh tirh khanin i helai Mizoramah chuan KTP te kan lo inhmang a, thei ang tawkin i branch ah te bialah te tikhanin kan han kan inhmang ta. Khatiang ang khan nia kan rawngbâwlna kha a nuam, nuam ti mai ang. I Pangngai takin kan kalpui ta. Mahse kan han thleng thla chiah a, eh fellowship thi lek lek tawh kha kan han enkawl nghal kha ni. Eh inkhawm tur hi kan awm ngai lo a, a ram mi i thawktu tila cross sipai chhungkua te leh mi pahnih khat velin a rawn belh khanin eh tikhanin kan han bul kha kan han tan chho kha ania. A lehlamah chuan a beidawn thlak thin khawp mai a, ka beidung rum rum thin a. Mahse chulaiah chuanin ka rilrua awm thin chu KTP kan inhman lai pawnin ih Evangelical Cell kan din ta chuanin member hla te pual tan kan tawngtai thin a ni. Chuanin Ih KTP member rawn inkhawm lo kha eng nge tam tak khan awm thin a, khamiah khanin ka rilru hi eng nge a buai thin a ti mai ang, a hah thin a, ih engtin nge rawn inkhawm ve ang le tih te chu rilruah chuan a awm a, amaherawhchu ka rilruah bang lovin tawngtai ila, kan tawngtaina te Pathianin a chhang a tihna rilru kha ka nei a, chutah chuanin khami tang khanin ih Enge Evangel Kalselin inkhawm ban apianga tawngtai kan neih khan member hla te pual tan kan tawngtai char char ta tikhanin a tirah chuan KTP chauhin kan ti a chuan a hnuah kohhran nen kohhran lampang pawh khan min tuipui a tikhanin kan hriat loh hlanin camping te leh khatiang thil dang awm lo khan KTP rawngbawlna pawh kha member te pawh kan phung ve sawt sawt a khami ka experience atang khanin ti mai ang Khuta kan han awm pawh khanin ih tawngtai tawp kha a ni mai a keimah hna chu. Ih tawng kan thiam bawk si lo a, a lehlamah Hindi hman a lo ngai a, khatah khan tawng kan thiam tawk lo a, amaherawhchu chu tawng kan thiam loh pawh khan Pathianin kan rawngbawlna tur kha chu a lo ruahman tho zel a, tawngtai theih tawp chhuahin tawngtai ila Chumi tawngtaina rah chu eh kan hmu ang tih rinna a hma a kan KT Evangelical Cell-in a kan lo tihna rilru tang khanin eh kha kha ka rin chhan tawp a, chumi tang chuanin eh hlawhtlinna te pawh chu kan tawng ti mai ang kan hmu chho ve zel a tikhanin eh min rawn belh ve hret hret a. Chuanin ah kan inkhawm te pawh rawn hmu te eh khatianga ih kan inkhawmna hmun thenawm atanga rawn ngaithla khatiang chi kha maw an awm chho ve zel a tikhanin ah tawpah a tawpah chuan han ti mai la ih ka enkawl tawp lampangah kha chuanin member 30 chuang kha tikhan kan han inkhawm chho ve leh thei ta khatiang te khan lehlamah chuanin helai kan KTP kan lo tihna atang khanin Beidawng lova i tawngtaina nena kan lo beih chuan Pathian hianin kan tawngtaina hi a lo ngaithla a, a hlawhtlinna min hmuh tir thin tih hi ka rin dan, ka rin dan a nih vang khanin chumi ah pawh chuanin tikhan kan tawngtai ve ngat ngat a ka theih tawkin member inkhawm tam nan enge midang kan hnuh hnaih theih nan tih te pawh khanin khatiang khan kan han tawngtai a, tiha a hlawhtlinna kan han hmu ve zel kha a ropui ka tia chumi ni lo in KTP te lo in hmang lo in lo kal tawp ni ta ila chuan beidawng in ka haw leh mai ang a tih te chu ka rilruah chuan a awm. A ni chu a ngaihnawm hle mai. I Pathian in nia hetah a KTP a atang khanin i kawng a lo buatsaih tihna a ni a. Nia kan inzawt lova I i chhuahna kohhrana kha. Bawngthah kohhran. Aw. Le kha kha a tirah khan kan lo sawi lutuk lova kohhran lam kha kan zawt lawk che a ni. Tichuanin i i zuk awmna ah khanin nia i sawi hmangin fellowship kha chu a hming chuan a lo awm ve tawh a, thawktute pawn lo awm ve deuh reuh tawh thin tihna a mi? Aw, a khu kha mi khuaah khanin Joras kha ka enkawl hmasak ber a nia chuanin i Lucknow East bialah khanin chuanin. thawktu Kraws sipai chu kan nei a, a khuaah khan. Chuanin anmahni chhungkua leh putar pakhat hi nim deuh ber mai rawn inkhawm thin chu tirah chuan maw? Kan hriatthiam theih nan i Lucknow khawpui atangin engtiang a hla nge tih lai kha? Joras hi kan awmna tak hi khawpui atang khawpui hmawr atang chuan ti mai ang kilometer 15 pawh tling lo ang vel ni ta kan awmna kha chu. Chuan mahse khami kan awmna atang khan kilometer 15 velah Joras chu ka enkawl. Nia khati lai kha Lucknow field, Delhi field, Kolkata field han tih ang chi te maw Patna field han tih chi te a khawpui hming hianin field hi an awm deuh ro va. Kan thawktute hi a khawpui chhungah an awm vek nge thingtlangah an awm tih lai kha a chiang lo thin a, khati lai kha kan hriat chian duh vang a nia. Tichuan nia inrawngbawlna chanchin kha ngaihnawm khawp mai a, mi 30 active member 30 rual vela kha innei chho ta innei chho a eng emaw chuan in han bawl hnuah khan tih te kan han hria a lawmawm khawp mai a i tawng kha kan han sawi lang zeuh a kha kha han inzawt zui ta ila tha in kan hria a i eng tawng nge an hman? Hindi pangngai Hindi pangngai Hindi tha aw Hindi paka a khan hmang ta i i tawng zir dan te Eng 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 chen nge tawng i zir? Tunah hian eng dinhmun nge ah ngei awm mek tih lai te khan kan hre chak deuh. Kei hi tawng lamah hian ka chak lo khawp mai a. Ka theih ang tawk chuanin kan han inzir ve a, amaherawh chu tawngkam te kan thiam lo a. Tawngkam thiam loh chuanin tawng hi thiam theih miah loh. I Mizo tawng thiam bawk hianin tawng an thiam. An thiam chak ka ti keimah ngaihdanah chuan maw kan keimahni kal rualpui te huat pawh ni tho Mizo tawng thiam apiang kha i Hindi enge tawng hrim hrimah chuanin i hmansawn hmasa zel a i chak lo mi hi ka nia a bo lo tawk hi chu ka thiam ve ni deuh mai chung chu. Pathian thu han sawipui em em na tan i la hmang lem lo tihna a mi? A hmang ve zeuh zeuh tawh e. A ni chu a ropui lo maw le. Pathian thu hi maw tawng dang hian sawi hi a lo har khawp mai a. Pathian thu kan sawi thei a, an kan tawngtai theih bawk hi chuan tawng hi chu mahni chuan ka thiam han tih mai chu a har deuh mai thei a. Amaherawh chu Pathian thu kan rilru awm ang te kan han Sawi chhuah thei a kan tawngtai theih hi chuan an tawng hi kan thiam tawh tihna angah hian a ngaih theih niin kan hria a. Nia, tawng hi missionary tena kan thiam ngei ngei tur a nih lai hian thiam thei mi te, thiam thei lo mi te awm a nih avang hian a thiam vak lo te pawh han indem chiam hlei theih a nih lohna chin te hi a awm ve tho mai amaherawh chu theih tawp hi Kan missionary ten an chhuah thin a ni tih lai erawh kha chu han hre tlang ta ila tha in kan hria a ni. Tichuan i tuna in awmna tuna kan han sawi kha khawi engkhua nge kan tih kha? Tuna kan rawn chhuah kan rawn awmna chu. Ni lo ni lo tuna i sawi zawh tak chiah kha. Joras. Joras. Chuta tang chuan E chutah chuan kum engzah nge Chutah chuanin khami ka enkawl kha kum ruk vel ka enkawl a chuan fellowship dangah ka kal leh. E khami bial chhungah tho si khan. Ani maw? Aw Pastor bial pakhat chhungah. Pastor bial pakhat chhungah khan aw kan enkawl rei tawh chinah chuanin kan inthlak deuh tlangpui. E tin i Mizo ho chuanin I hmun dang fellowship chak lo zawk te dawmkanna tur khan kan bei tlangpui nih chu. I tlema chumi hmun chu a rammi te pawn enkawl tam tak an nei ta chutah chuanin enge lo chak lo zawk deuh te kha an awm ve thin a ni. Khangah khan Mizo in a enkawl leh enkawl lo hi a dan a lo dang ve thin a. A chhan chu keini chuanin i thinlung leh ti tak zetin Kan ti ti mai ang, midang khan an ti lo tihna bik chuang loin i kan inpekna ang zawnah khan kan theih ang tawkin kan chang bawk a, chutah chuan hmasawnna kha a awm thin a ni. Tanna nana kha chuanin Pathian pawn min lo hriatpui a ka ti mai keimahah chuan maw i a ram mite nena kan enkawlna kawngah hian tlemin a inthlau thin a, chulaiah chuanin kan Inthlak kan in rotate deuh tlangpui thin. A nih chu. Nia, i a ram mi thawktute hi chuanin hei eng nge anmahni leh anmahni pawh hi an inngai i missionary hlei thei lo va ni. Thahnem an ngai lo tihna ni lovin a inthawh sawt hlei viau in kan ring a. Tichuanin nia, A field chhungah khan hmun hrang hrangah te pawhin han awm kual niin an lang a. I kan hriat chak leh mai mai a chu tihian a fellowship in awmna ang te te khan kal kual ila. I tuna Joras maw tah khan khata in awm chhung khan khami i in rawngbawlna a enge a ring thar. va siam tura in rawngbawlna piah lam a a chhungah te pawh ni vek tho vang. Thil tawn eng eng emaw te kha in nei kan ring a ni. Min han share theih tur ang chi eng emaw thil tawn te awm em khati lai chhungah khan? Aw i kan rawngbâwl dan kha miah kha chuanin i thil han sawi em em tur chu ka hre vak chuang lo. Chutih rual chuanin kan fellowship rawn punna ti mai ang, member rawn punna pakhat kha chu i dam mistiri pakhat hi in sak atangin a tla a, chuanin a kal thei lo a, a mu tawp a ni. Chuanin chu chu Umm a nu hi kan fellowship ah khan a rawn inkhawm ve a ni. Chuanin mi rawn hrilh a, chuan kan thawhpui pa chu a rammi nen chuan inkhawm banah va tlawh ang kan ti a. Chuan kan va kal ve tawrh a, chuan an inah khanin ih kan inkhawmna te kha ih hnam hnuai hnung an ni ta. Chuan anni chu Middle class han ti mai ang i Verma ho Verma class kha an ni ta hnam hnuai hnung aia chung si ang kha ni chu maw an kan va kal ve tawp a khati khanin tawngtaina te kan va nei a chuanin tawng pawh ka thiam lem lo chu chu ka awm tirh kha ni ta han biak lum lam vak ngaihna pawh ka hre chuang lo a i Kan tawngtai a, chuanin a khel na vel khang ho te kha tel ten kan chul a chuan tawngtaina nen kan ti chho a. Tikhanin khami ah khanin a hnuah chuan ka zia sawt a tia tikhan kan va kal Pathian ni tin leh i weekdays ah a kal hun bi ti mai ang khang lai kan rawngbawlna kha chu I duang tawkin kan la ti thei a, tun ang hun a ni ang kha a ni lo a. I khami ah kha chuan tikhan i kan va kal a weekdays ah te kan hman remchang chuan tawngtaina kan va nei a, tikhan a hnuah chuanin an han kal tiang hawl te khan an han kal thei leh ta a. Khatiang boruak te an han tawn chho khanin mi khan rawn bawh ve a. Khangah khanin kan fellowship pawn hma sawn phah a, ring thar te pawh kan nei ve deuh nual a khatiang khanin Pathianin kan tawngtaina te a ngaithla a hria a ti khanin keini chak lo hle mai la mahni insit hle mai la ih kan theih ang tawk kha kan tih kha Pathian khan mal a lo sawm ve a chulai chuanin A harsatna lampang ang chiah chuanin kha bikhua kha chuan kei phei chu ka tawk lo. A nih chu. A nih leh kan hriat chak leh chu in rawngbâwl dana kha ni a. Nia, in awm tan tirh te phei chuanin tawng kha in la hre lo ve nasa dawn a. Khatiang hunah khan engtiang hmangin nge rawng in bawl? Gospel truck in sem nge ni a? Engtiangin nge In outreach, outreach te hi in nei ve fo thovin kan ring a, khata in rawngbâwl ṭhin dana kha ka hre chak. Umm, i kan awm tirh kha chuanin outreach hi kar khatah vawi hnih kan nei a, thaw leh ni leh Friday ang kha. Chuanin Monday leh Wednesday chu i kan i visit I keimahni personal ang khan a kal ta. Chuanin Thursday hi chu group visit kan ti ta. Chuanin group khan kan inthen a, rammi te nen khan Mizo khan, Mizo ho zel khan. A bial chhung Mizo ho kha. A bial Mizo khanin tikhanin i kan bial chhunga mi vai ho kha kan kalpui. Aw tikhan group prachar ang kha in va nei ta. Group prachar ang deuh khan home visit ang deuh tho nih chu chu chu. Chu chu A nih chuanin i nangmahni fellowship angah te khan ti khan a huho khan in ti kual ta zel a. Ti kual zel. A sawtin a tangkai ngawtin kan ring a. A chhan chu tawng kha in la thiam dawn si lo va, Pathian thu han hrilh tur khan heti lamah i eng nge kan theihna kan thiamna han in i thawh khawm a, rawng han bawl ho va kha tangkai ngawtin kan ring a ni. I tikhanin a fellowship awm hmun Nangmahni chenna in awmna hmun sawn chuang lo khan a fellowship in enkawl kha chu hmun hrang hrang kha a lo ni ta. Tichuan, tuna i awmna Joras kan ti mai kha, khat atang khan khawiah nge ni leh ta? I Gauriya Purva leh Dakhinuara hmun hniah ka kal ta. Thawktu thar kha kan han neih takah kha chuanin a ni i nula kha rawn awm thar a tikhanin i hruai kha ngaih tel avang khanin ka kal Fellowship pahnih i enkawl ang a ni maw? Pahnih aw. Pakhatah i chawhma dar sawm velah kan inkhawm a, kan inkhawm ban velah kan tlan thla leh nghal a, kilometer 15 bawr velah chuan kan zuk inkhawm leh a, chuan chumi zawh chuan kan haw thin. Aw, thawktu thar chu i kaihhruai a ngaih vang a ni maw? A ni chu e, khai in thawk, in thawk rim hle mai. Eng hunah te nge in inkhawm Pathian ni kha ni deuh mai Aw ang. Pathian ni. Aw. Tichuan a hmaa i lo awmna Joras Fellowship nge a thar chu la ngawng zawk ang awm tirh ve ro ro vah khan. A Gauria Purva chu tlem chuanin thawktute pawh eng nge field worker leh cross sipai awmna hmun a nia an pangngai ve deuh hlek a. Chutih rual erawh chuanin anmahni chhungkua thawktute bakah min belhtu kha an tlem ve a. Khami vang kha ni pakhat a tin Dakhinwara lampang kha sawi belh leh ta ila member kan thahnem lo a. Amaherawh chu thahnem lo chung chung khanin member awm chhun te chu kan inkhawm taima in kan inkhawm kha kan tha nih chu maw. Aw aw. Khati laiah khan khati lai fellowship i enkawl chhung khan han sawi duh te i nei em? Eng emaw thil thleng te a awm em? Nichina kan han ngaihthlak ang chi damlohna thil emaw eng emaw harsatna ni emaw lawmna ni emaw khang laiah khan a awm em? Aw i lehlamah chuanin i a ram ringtu ni kher lo te pawh kha thianah te kan siam a khei kan in pawh em em ta a hnuah Gosaigansa kan awm hnuah ka awm hnu khanin chu i Joras leh Gauriya Purva hnaih chuan ka insawn ta a ni ka awmna hmun kha in luah kha ka sawn a keimah in ka va awm a i Bilwala Khami ni Bilhual atang chuan kilometer hnih vel, kilometer thum pawh tling lo a ni ta chulai hmun chu. Khanga kan lo hmelhriat te, ringtu ni lem lo te pawh kha thianah te kan insiam a, kan inah te pawh an rawn leng a tikhanin lehlamah chuanin zalen takin kan awm. Chulaiah chuanin kha kha a lawmawm lampang chu nia. Ringtu rawn ni kher lo mahsela kan tan harsatna an siam lo. Tichuan thil dang chu awm lem lo ti mai ang han langsar vut a kha chu a kal dan pangai in in kal kal dan pangai aw ta. Tichuan a lai laklawh deuh mai thei a i nupui fanau lam han in zawt leh thut ta ila tlangval khan i lut thla a niin kan hria a tiraw tichuan eng chen ngei zuk thawh hnu eng chen ngei zuk thawh hman a i nupui nei hma in tih te. Nia 2024 ah kan lut a chuanin 2020 December ah nupui ka nei chauh a. Missionary hnu kum ruk veng vawng ah aw i khawi lam mi nge? Kan nu hi missionary tho missionary tho aw nurse a nia. Khutah in zum in tawng ta tiraw? Ani hi Assam lamah a thawk a aw Tinsukia ah a awm a. 20 20 December niriat ah. Ani chu tunah hian Enge fanau lampang te? Aw, fapa pahnih kan nei a, a lian zawk hi kum kuminah hian September ni ruk hianin kum nga tling a, chuan a te zawk a hi kum khat leh thlali ang vel nih chu tawh a. Aw, kan lawmpui a che u. Tichuanin i kal kual leh dan a kha, khami Gauriapur kan tia mi kha? Gauriapurva. Aw, Purva aw khat atang khan han chhuak leh ta ila khawiah nge? A ai hla deuh hlekah khanin ka ka awm min dah leh ta a chuanin Bahuda Kala ah aw chuanin Bahuda Kala ka zuk enkawl kha chu min dahna chhan pakhat kha rawn awm enkawl tura kan dah kha Gosaiganj a nia, Gosaiganj atang kha chuanin kilometer 35 vel ni ta, a hla ta a ni. Chuan kei Bilwal atang kha chuanin kilometer 20 leh tlem chauh kha a nia. Hmeichhe tan hmeichhia ina enkawl tura ruahman kha a ni ta. Kalna a buaithlak em mai an tia chuanin Rahupurva chu ka Gauriapurva piah ami kha ka enkawl zet a. Chuanin vawikhat ka va inkhawm hman a, Pastor khan e thlak leh mai ang u, a kalna hla em mai an ti a. Chuanin a chawlh dil leh atang chuanin Bahuda lamah chuan ka kal ve leh ta thung a. Bahuda lampang chu an fellowship a tha a, i hmeichhe hlang an nia, tin Verma class vek an ni ta. A awmzia chuanin in member ah khan mipa an awm lo. Mipa an awm lo, aw. Aw ni maw? Kohhran hmeichhia, kohhran hmeichhia aw a ni deuh tawp mai. Kan lehlamah chuanin kan awm loh pawn hei eng emaw dam loh ni khua vela han inkhawm theih loh te eng emaw zin vel tih te ah pawn engmah buai lovin a kal vek theih an ni kha chu. Anmahni in engkim an ti vek thei. A ni chu mawle. An chhungte an pasal te amaw khatiang atang khan harsatna an tawk chuang lo tihna a ni maw? Tawk lem lo aw. A ni chu. Tun dinhmunah hian eng tak la ang zel ang maw i hriatpui em? An la tha. E. An ni an ni chu maw? Aw, an pasal te atang pawn harsatna la awm lo zel tho tihna a va lawmawm ve. Tichuan, nia, khang lai velah khan sawi bel duh dang i nei em? Aw, han sawi bel han ti la chu Bahuda Kala zawh hnuah chuanin Chautra chu ka enkawl leh ta. Chautra leh Dakhinwara chuan ka let leh ta, a inhnaih bawk avang khanin tikhan kan han enkawl leh kha ania. Dakhinwara kha chu chu sawi leh sawi hnu kan han chhuahsan hnuah kha chuanin tih vak hlei theih kha a ni lo a. Ih tin kan ringtu tha te kum upa lampang ho te an lo boral ve zel a. Khangah khan eng emaw inkhawm hleih theih loh tih te chu kan han nei a. Mahse visit chuan kan kal fo a, amaherawhchu chu Chautra lampangah khan member tam zawk leh enge tha zawk lampangah khan hun hman tam kha a loh theih loh ta. Pathian nia kan inkhawm chuanin tikhanin member sawmnga sawmruk sawmsarih tih bawr vel kan ni chho a, Covid lai phei kha chuanin za chuang te kan in kan inkhawm a. Amaherawhchu Covid hlauh vel avang khanin thenkhat khaw thenawm atang khanin rawn inkhawm thin a, khang velah khanin an han zawh deuh a hlauhawm lo tih hriat kha chuan kan kam leh ta deuh hlek a. Mahse tam tak kha chu keimahni min rawn hne reng kha an awm ve an an awm ve tho a kilometer 20 chuang atanga rawn inkhawm te an awm a tikhan chumi hmunah kan bulah chuan chumi ah chuanin kan biakin a awm chutah chuan inkhawm rawh u tih pawh khan keimahni fellowship a rawn inkhawm duh kher te khan lo awm ve ta a then chu kilometer 45 atanga rawn inkhawm vang vang te khatiang khan awm ve ta khatiang khanin kan inpawlsawlh sawp nasa a khua ang a khua chhunga mi pawh a thahnem ber chu an ni ta. Mahse ih a zat ve zet hi chu khaw pawn atanga rawn inkhawm khaw khaw ruk khaw sarih te kan ni thin. A ni chu a an fakawm hle mai tiraw ringtute Mizo tena kan tluk loh tak tak hi an awm thin a, heng chanchin hriat te hi ngaihnawm kan ti a. Tin Vairam ania fellowship kan han sawi a khaw hming te kan han sawi a hriat hi a har khawp mai. I hriatthiam te han mitthla mai thiam te an har ang reng khawp mai a. I tichuanin engtin nge chuta tang chuan ti leh zel ta ila? Aw. Chuta tang chuanin i sanghnih 24 kum tirah khanin hnih thum thleng chu ka awm a ni chu Lucknow East bialah Nilia ka insawn ta. Raebareli bialah, bial hranah chuan Raebareli khawpuiah kan awm lut ta. Chuan pastor te nen khaw khatah kan awm a nih chu. Chuan inhlat lo tein kan awm a, mahse kan induah kha kan han sawn a, tlem chuan kan va inhlat ve ta deuh hlek a hnuah kha chuanin mahse kan inlen pawh thei reng tho a, kalkawng a harsa lo a. Raebareli kha I Lucknow atang khan engtiang a hla vel nge? Kilometer 80 vel. E, a inhlat ve tho mai tiraw? Hlat ve tho aw. Tichuan chu chu i nichina leh vawiina kan han inkawm chhan lian ber pakhat in boruak tha lo in zuk tawhna kha a ni ta tiraw? Kum engzah nge khami a thlen hma khan kum engzah ngin lo awm hman? Kum khat chiah nih chu. E, aw, tah khanin han lut tan dawn ta ila tha in kan hria a, thil thlen dana kha a thei ang chin chin kha min hrilh la ti chuanin a karah zawhna Ka rawn nei chhovin kan ring bawk a kei pawn tiang chuan in ngaithla teh ang helai kha. Nia i tuna min man na ti mai ang Asmat Ulaganj khua ni ta chutah chuanin i In awm la atangin engtia hla nge? Kilometer 15 vel Raebareli atang chuan Lucknow lampang side ah a ni ta kan tlan let leh ang a nih chu. I hninga hnilia pawh chuan chu kan chhungkua hian kan inkhawm thin ta. Chuanin hma pawh khanin ring thar neih kha a hma chuan an lo tha thin a, inkhawm te pawh an lo tha thin an ti kan awm ve hma chuan maw. Bial hran hi chu kan inhriat pawh lutuk thei lo a, a chhan chu i field khat mahni ila fellowship mal vai inhriat kha thil harsa ni ve ta mahni bialah kan buai avang khanin enge an boruak thin tih kha chu kan va hriatpui kil kel lo a, inkhawm te pawh an tha thin a, 20 30 chuang inkhawm te khatiang khan crusade te pawh an lo nei tawh a, khatiang khanin hun te an lo hmang tawh kha ania. Amaherawhchu. Ih anmahni atang khanin dodalna kha tlem tlem kha a lo awm a, inkhawm thenkhat inkhawm tur lo kal thin thenkhat ho te kha ih Thakur hnam an nih a Thakur eh case an nih vang khanin anni khanin lo hnawh haw te pawh khang kha a hma chuan an lo nei thin a ni. Khawi atang khan an til chiak chho zel a, ti thar leh tura indin thar leh ang deuh kan va ni nih chu maw? Chutiang boruak chu ni ta. Nangmah enkawl pangngai a ni em? Aw. Kan hnaih ber, kan fellowship hnaih ber kha ni vang khan library atang khan kei ka lut ta, ka enkawl nghal ta. A tirah chuan harsatna kan tawk lem lo a. Kan pangngai takin kan inkhawm a, chuanin a rawn inkhawm suh tih te pawh awm chuang lo. Chutiangin maw engmah vaukhana leh khatiang chi kha engmah awm chuang lo. Tikhanin kum khat zet Kan inkhawm a, a hma enkawltu kan thianpa chu rawn inkhawm tawh suh, rawn kal tawh suh chu an lo ti thin a nia. Khatiang boruak kha chu a tawng thin. A hma pawh khan maw a sawi a, i lo kal leh chuanin i chungah eng pawh thleng sela chuti khati tih a, khatiang ang vel vona ang chi te kha chu a tawng ve zeuh zeuh a. Amaherawh chu chang chuan a inkhawm lo va, va inkhawm leh a khatiang vel kha a ni ta. Nupa rek chauh ang kha kan va inkhawmpui a ni deuh ber mai kha miah kha chuan maw? Chuanin keimahni ah kha chuanin chu kan thianpa tawn ang kha chu kan tawng lem lo, vawn ang chi. Tin, rawn inkhawm suh tih ang reng te. Warning engmah a awm lo aw. A pangngai ang khanin ih An hrisel lo a, chachi leh chacha te kha a chang chuanin damdawiinah ten han awm lawp lawp a. Chu chu anni nupa chiah kha active member in neih chu ni mai khatah khan. Aw. Christmas te chu kan han hmang ve bawk a, cake cake te kha kan han zai a, Chuanin inkhawm kha chu pathum kan ni mai, kan nute hi chawlh lak avangin nau neih dawn avang khanin an inah in inkhawm mai nge inkhawmna hmun in nei? An inah kan inkhawm mai. Aw aw. Pastor Bia fan te pawh tikhan kan ti ve tho. A ni chu. Aw han sawi zawm rawh le, ka lo in rawlh sek a. Christmas te pawh kan hmang a, cake te kan cut a, chuan tikhan an thenawm anmahni lam hnai ho te chu Eh an rawn kal a, cake te rawn ei rawh u kan ti a, chuan cake te kan ei a, khatiang boruak kha a ni ta. Tin, damdawi in lamah te an awm, an hriselna pan avang khanin in entirin an fate khaw lamah te an awm a, khang vel avang khanin umm bial fan kha kan eh pastor bial fan kha pastor khan a tum hunah khanin tih hlei theih loh kha a awm thin avang khan eh sang hnih 25 Pathian ni hmasa berah bial fanah chuanin i fellowship ah kan ti dawn nia, sacrament te pawh kan ṭheh khat tawh a, a ti nih chu. He tha lawm kan ti ah chuanin kan kal dun ta kan pahnih chuan a motor in khua la vawt a, chuanin dar 11 Rik hma deuhin kan thleng thla a, chuan eh Chacha te in piahah hianin motor dahna hi kan nei thin a, bial fan pawn an rawn kal chuan eh motor ken chuanin dahna hmun kha kawt kha chep thin avang khanin two wheeler hi chu an in kawtah kan dah mai zel ta. Mahse kan han chhuk thla kha an in piah an chhungte tho a nih chu, chumi te chuanin eh a hma khanin eh pavalai Ti mai ang khatiang kha pathum pali vel an lo awm a ni. Meilum an lo ai a chuan kei kha eh sacrament eh thil vel semna tur vel keng khanin eh ka ka chhuk hmasa ta a chuanin lo kal teh min ti a chuanin ka va kal a Christian in ni em an ti a ni e ka ti a chuan enge heta in rawn tih dawn a ti a chacha te hi kan rawn tlawh lawk dawn a. Kan inhmu khat tawh a, chuvang chuan kan rawn kal lawk dawn kan ti. Helai hmunah hianin Kristian awm kan phal lo an lo ti a, haw leh rawh u an ti a ni. Chuanin a se keimahni motor te pawh kha sawt helai hian dah suh u, sawtah dah rawh u an ti a. Kawngpui kawngpui han ti mai a, an khami khawpal tlang kawng ah khan tia peng hret ngai a ni ta. Khami peng bulah khan motor chu kan pastor chuan a va dah a. Ih hetah motor dan phal tawh lo a saw-lamah va dah mai rawh ka ti a ni. Chungah chuan boruak kha eng nge lo thleng tur chu kan hre chuang lo a, keimahni pawh chuanin ih tikhanin kan han in park fel a, chuanin chacha kha kan be phawt ang e ka ti a, ka phone a. a pick up thei lo a, chuanin kan ti leh a pick up thei lo vawi thumna han a pick up chauh a chuanin hei chutiang khatiang chu a ni a ka ti a chuanin a inah lo phei phawt rawh u kha ti a ni chuanin inah kan phei a ani pawh kha ani kha hmun dangah a lo kal pen lawk lai a nih vang khanin ih chachi chu lo awm a a lo la mu a ani hriselna pan deuh hlek avang khanin Chuanin kan pahnih pastor nen chuanin kan sawi dun a, hetiang boruak a nih chuanin tawngtaina neia haw leh mai te hi a tha lo maw kan ti a ni. Kan nia chutiang tur chuan ruahmanna kan siam dawn kan ti dawn nia a tia chuanin ih chacha rawn haw hnuah chuanin ka lo sawi a, chulai sawnin min lo ti ding a, min lo zawt a, helaiah Rawn kal suh u, rawn inkhawmna neih kan phal lo an ti a, ka ti. Khatiang khan a hma pawn an ti zia alawm, engmah a thleng tak tak ngai lo a ti a. Hetiang boruak a nih takah chuanin kan haw leh mai nge, keimahni pawh kan haw leh mai nge, tawngtaina te pastor hian nei sela ka ti a ni. Chuanin mahse chacha khanin anni Sawi leh sawi hnu, bial fan lo a khat, sacrament lo dawng khat tawh bawk nen khan an lo thlahlel ve bawk nen khanin a ngai ang khan kan kalpui ta. Engmah ni lo ang, harsatna a awm em lo tur a ngai ang kha tih ve deuh tlat avang khanin han hnial ṭung bik kha keimahni tang khan a nuam tawh lo, anmahni zawk maina an tih eng nge min beisei nih te chuan le tiin khatiang khanin Inkhawmna te chu kan nei a, chutah chuan pastor khan a hruai a, chuan tawng kha ka leh sak a, chuanin thu tawi a minute sawm pawh kan inkhawm lo ang, chutiang vel chu kan inkhawm banah thingpui kan in leh a, thing an ni in a kal chuan inkhawm bana thingpui in hi chu ngei ngei a ni ta. Chuanin kan inzawh hnuah khan kan phei a, chacha pawh chuan min thlah phei ve leh ta. Lalpa zanriah kha in kilpui hman em? Aw, kilpui. Hetiang khan kan thleng phei kha i chu min lo tih dinna bul kan thlen chuan police an rawn thleng. E, an lo va an lo va ko hman vek tawh tihna. Aw, an lo va ko hman aw. Aw. Khatiang khan khang khan kan boruak kha a rawn in mung chho nghal a ni mai. Mi khan lo awm khawm deuh lui a, eng nge chhan kha ka hre kan hre chuang lo a. Kal pe tel mai kha kan tum a. Nangmahni avang a ni tih in ngaihtuah chuang lo. Ngaihtuah chuang lo aw. An ran vel kha an lo en a, khatiang khanin eng emaw harsatna an tawk a mawn ni kan ti zawk a keimah ah chuan maw. Chuan police an lo thleng a, khati khanin mi khan rawn man nghal a ni deuh mai ti mai ang. Eng eng emaw te kha min zawt a chuan enge in tih tih vel te kha min zawt a chuan hei kan tlawh a chacha hi an dam tha lo a chutiang khatiang chu nia tih vel khanin kan sawi a amaherawh chu ih chacha te pawh kha an police rawn kal khanin an han hrawk deuh nawk nawk a khatiang boruak kual vel kha a ni ta. Chuan kan Aadhaar card te min han laksak a, khatiang vel boruak chho kha a inmung a, tikhanin kan phone te min laksak a, chutih lai erawh chuanin nia tikhan keini chu kan lo ding tawp a, anni khan thil tih tur ang chi ho kha an ti nghal mawp mawp a, han zamna leh han hlauhthawnna pawh chu awm chuang lo keimahni ah pawh chuan maw Pathianin min awmpui ka ti mai. Eng emaw han khur a khatiang a zamna kha awm chuang lo keimahni ah khan tiang awm pangaiin kan awm tawp a thil min zawh chuan tha deuhin kan sawi kan chhang mai a khatiang boruak kha a ni ta. A nih leh chacha leh chachi kha kum engzah mi vel nge an nih? I chacha hi sawm an nupa hian an inrual tawk velin ka hria sawm sarih leh Panga tih bawr vel an nia ngang tawh a. A nih chu, a nih chuan police ho chuanin tikhan a han inthuai deuh nawk nawk te an nei em? Nei lo, police lampang atang chuan maw ih khami hmunah kha chuan ih an nei lo ta, chuanin tikhanin thil an ziak a, Tikhanin eh thil eng eng maw tih fel ngai tih eh tih hnuah khanin motor ah chuang rawh u min tia chuanin eh midang lo awm ve kha chuan inkhawih kha chu min chak tin kan hnung lampanga tanga min rawn beng ang pawp ang chi te kha chu awm ve tho bawk a kan pastor te pawh kha an beng bawk a khatiang khan eh keipawh mahse khami kha min rawn khawih takah kha chuan police bulah khan ka kal nghal vat a pastor kha helamah han rawn kal rawh ka ti. Eng nge maw kan ke lampangah min rawn chhuih ang chi te khatiang chi tlema kut. thaza ang chi kha chu an awm ve tho. An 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 khum deuh nuai nuai chu ami mipui lam khan. Aw a an khum tih lah aw. An sawi deuh an duh loh thil an sawi deuh eng emaw Eng emaw a ti khan an awm hran chuang lo maw khatiang khanin mahse a thenkhat chuanin Ih tawngkam eng emaw a min rawn ti deuh bawi bawi chu a awm khatiang karah khan maw? A police ho chuanin tichuan an la nghal ta ringawt mai chu a ni maw? Aw, min la nghal a chuanin ih kan pastor khanin a chhungah chuan kan lut ta chuan chacha pawh chu a rawn thu lut ve ta. Chuanin a hnungah keimahni pahnih kan chuang a. Chuan kan pastor in a khalh a, a hma front seat ah khanin police pa chu a awm bawk a, kan bag leh kan phone te khatiang chi kha an an la nghal vek a nih chu maw. Chuan thana lampang kan pan. Aw, eng case ah nge eng case angin nge an han charge deuh ber chu? Dharam Parivartan kha a ni deuh mai a, Khalaiah kha chuanin conversion law maw khatiang anti conversion law hmang khanin a ni ta. Chuanin chulai chuanin thana kan han thleng kha chuan kan case te pawh chuan han ziak lut a, chutah pawh chuanin lehlamah chuan kan eng nge han zam leh eng emaw kha chu awm chuang lo a, keimahniah pawh khan tikhan pangngai takin tih tura min tih ang hian kan awm ve tawrh mai a. An lo duty hmeichhia phei chuanin nangni pahnih hi ti police in an man cheu pawn zamna leh eng nge maw hlauhna eng mai nei lo eng mi nge maw an nih leh kha ti kan bible te khan la chuan kei khan hindi bible ka ken avang khanin a chhiar a e tisawnin saw chhiar rawh se hindi chhiarna chance a ni mai lawm te kha ka tia keimah chuanin rilru khanin Lockup ah an dah chiang a. Lockup ah kan awm tih a kan kan awm awm lo ang tluk a ni kan paper nghah chhung kha a pawnah duty te bulah khan kan awm min thut tir. Lockup ah an khung lo chu. Khung lo aw. Tichuan le han sawi zel teh le khati lai zel a in luh. Thleng khan in han. Chu laiah chuanin kan lehkha pawimawh ang chi ti mai ang ih khami tana an theh luh ang chi kha ih kan han an buaipui a chuanin eh an khalaia kan case la tu pa ber khanin amah kha hnam tha pandit a lo ni bawk nen khan ni kha pawr ang reng khawp mai a Tikhanin min han khawih kha chak ang reng khawp mai a, amaherawhchu CCTV a awm vek a. Police station chhungah chuan aw. CCTV awm vek avang khanin min khawih ngam chiah lo chuan a hnu khanin room lamah hruai phei ro hei hi min ti a chuanin min hruai phei a chuan min han hlap ve deuh nel nual a mawng lamah te tikhan Pathian zarah lehlamah chuanin khang te pawh kha Eng nge ka lo inha chhah khaw vawh vang lai kha ania ka inha chhah hrim hrim bawk a tin a na tihna pawh ka nei lem chuang lo keimah chuan maw han zam pawh ka nei chuang lo hetiang khanin min an khum hrep bawk a chumi pah chuanin min vuak pah chuan min an khum hrep bawk a khatiang boruak chho kha ania chuan a hnu khanin kal kal rawh min tia ka kal ve leh phei a chuan Puma Zia kan pastor kha A hruai lut ve leh a, ni pawh rei vak lo ah chuan a rawn rawn hruai chhuak leh a khatin An va ve tho vem a ni pawh chu. Vua ang aw a ni pawh. A ni leh i chutih lai chuan i man in ni ang tih laia kha in rilru a awm tawh em? Aw khangah kha chuanin a awm tawh a. In chhuah leh mai rinna in nei nge engtin nge? Ai nei keimah chuan ka ring lo a nih chu maw. I amaherawh chu beiseina chu awm ve tho a, i motor a kan chuan lai chuanin kan pastor nupui kan phone min lak avang khanin amaherawh chu chacha phone kha chun la ve lo ta, khami tang khanin pastor Maze khanin an nupui number kha min dial tir a chuan kan han sawi a, hei police in min la a. Thana lampang kan pan mek e tih kha ka han kan han hrilh a, inbiak rei theih vak kha a ni lo a, chuan ani in FS lampang te a lo hrilh chhawng ve leh a, khatiang boruak kha a nia. Lehlamah chuan kan awm lai khanin min rawn la chhuak hman ang em aw tih te chu rilruah chuan a awm a, amaherawhchu thil kha. A rang thei ang berin thlen tir an tum zung zung a ni deuh ber mai. Lehlamah chuan maw hianin ih medical an tia chuanin ih hospital ah chu kan thahna ah thahna awmna khua ah chuanin sorkar hospital ah chuan ih tempo in min hruai phei a chuanin medical te kan va tia chuan kan let leh a chumi hnuah Thana chuanin Raebareli lampang kan awmna lampangah chuanin min hruai leh ta. Chuanin Police Station ah Raebareli Police Station ah te kan kal kual a tikhan lehkha tul ang ang kha tikhan zan zan a ni tawh anih chu tlai lampang dar khatia kan chhuah meuh kha chuanin umm Raebareli lampang pana kan chhuah kha chuan dar ruk a ri dawn tan tawh a nih chu. Khawvawh vang lai kha nia kei chu ka lo inthuam lum hlauh a, a zia awm a, ih a vawh dan kha a zia awm a, bike a han chuan deuh vauh vauh chuanin rin ai chuanin khawvawh vang lai chuanin khur a na duh khawp mai. A ni em em ang, khaw vawt khu na riau mai a khuti lam khu. Khatiang khanin paper paper tih fel ngai ang chi te leh keimahni ih thlalak te an han tih fel hnuah khanin ih jail lamah chuan kan lut chho min dah chho a chuanin umm dariat kan awmna hmun tak eh ti mai ang Ka e keimahni room tur ti mai ang a thar ho awmna room khami kan thlen kha chuan Dariat leh 15 tih bawr vel a ni tawh chu chu. A ni chu Dariat leh minute 15 zan Dariat leh minute 15 ah zelah an khung chu tihna a nia zel chhunga kha nia zel chhung boruak kha i hriat a chak awm khawp mai a in tanpui te atang te kei khatiang vel a A chanchin hrim hrim a kha an sawi zel teh le. Nia, chu Dariat rik hma deuh chuanin chu gate puiah chuan kan lut a, amaherawh chu luh chhoh ngawt thei ni lo ta, kawng hriat leh eng nge pawisa tih vel te khatiang chi tlereuh kan inbel ang chi te pawh kha tikhanin ih min laksak a, chuanin list an siam vek ta. Chuanin jailer hnen jailer bulah khan kan dah ta. E in bungrua. Aw kan bungrua keimahni na kan la kawl kan kan wallet tih vel te khatiang chi maw eng eng emaw thil hlu kan kawl ang kha eng emaw palh ah khan insuam palh thil theih thil te ni vang khanin khami vang khanin min lak sak a chuan kawnghren chu an paih nghal kawnghren kha mi ding hian ka lo hreng lo hlauh kei chu ka van nei a aw. A chhan chu eng emaw harsatna thleng thei thil kha ni vang khanin eh chuanin kan police in min eh min hruai chho ta min hruai ta kan awmna tur hmunah khanin eh a tirah chuan kan bang bo ve khawp mai tikhan kan zui mawp mawp mai a tikhanin eh eh circle an tia eh a laiah tak hianin building a awm a khami hnuaiah khanin eh dawr te leh eh lumehna te Puan thuina te khatiang chi kha a awm ta. Chu chu zel chhungah maw? Zel chhungah aw. Chuanin khami kha kan number thi number kha nine nine thleng a awm ta. Chuanin mipa tanna bik es eight a nih chu. Umm chuanin mahse hei gate hran theuh kha a nei ta thi kha a lut thar ho awmna a ni ta a ni building thar a ni ta an sa tha ta. Cun khabia khan kan um ah ni sarih chung chuan khabia khan a harsatnak kan tawk hran lo i mahse han nin zawh te chu awm ta a chungah kha chuanin i enge kan thil tih sual a lian emaw a te emaw ang khat vek kan in mai tawh a ani maw chuan maw a zel tang in zel tan pui te khanin Sakhaw thil avanga han tihnawmnah deuh chauh emaw, han vau deuh chauh emaw khatiang pawh khan nei chuang lo tih Nei chuang lo aw. Min hruaitu pa police pa khanin khami kan a lo awm zingah khanin enge tang senior zingah khanin leader ang kha an awm ta nih chu. Khami hnenah khanin hei anni hi Mizoram ram atanga Mizoram mi an ni a, chuvang chuanin tha takin min lo enkawl dawn nia kha ti nih chu maw? Ani pawh min duhsak. Chuan kan lut chho a chuanin roti leh dal firel rulh leh eng nge khatiang in mix kual vel kha chaw kan la ei lo vang khanin chaw an lo ei vek tawh vang khanin kan min rawn chhawp a tikhan kan theih ang ang chuan kan han ei a ṭam hnem tur chu kan ei a chuan kawmawlh pahnih. min rawn pe a. In awm dun char char tho emi zel chhungah khan? Chu a tharah chuanin i lut thar te ah chuan kan awm. E midang ho nen pawh in in awm pawlh vek ta. Tikhan in awm pawlh vek. Kan mut mutna kha tikhan pakhat kan phah a, kawmawl pakhat kha cement chhuat ah khan. Chuanin pakhat kha kan sin a, kan in zawn a. In mu tlar dul mai a. Mut lum har khawp mai. Nia. Kei chu ka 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 pheikhawk kha ka hlip a ka lukham daih a. Ka ti ang khan khami a kan luh zan kha chu kan mu lo tih theih tluk a ni. Kan nghar mut ang chi kha ni mai. Kan che hlek a kan harh nghal zel. Mut lum a har bawk si, khua vawt bawk sia, a chep bawk sia maw. Kawmawl pahnih chauh maw? A buaithlak khawp ang. I khaw vawt an a ropui mai sia khawlaiah chuan maw? Nia, i a Zeltang ho te atangin harsatna in tawk palh ang tih kha heti lam atanga han ngaihtuah pawh khan rilru a rawn lian ber mai kha nia. I sakhaw firfiak tak tak te pawh an lo tang ve thei ta. Amaherawh chu khatiang zawng zawng lakah khan Pathianin a humhim cheu tih khan hriat a. Ka rilru a rawn lut i lian deuh mai chu dawr awm laia kha i dawr pangaia kha a awm ve tawp a. Zeltang ho i Zeltang hovin Thil in lei thei tih na ni a him chin zel a khan zawrh chu nia. Chu a thar i lut thar ho hi chu i zinga kan va in line jailer in daruk ah ruk leh chuan ve inkar ah te kan va in line thin ta kan va circle an tih chu chu a lai taka i building awm leh a kual ho ah chuan gate Kha ti khanin i barik ti meng in hrang hrang ho kha luhna tur a awm vek ta. Khami hma khan jailer hma han va inlan a ngai thin a ni. I kan kim nge kim lo tih kha. Chuanin dar ruk ruk leh sawmpanga ruk leh chanve inkarah hian kan va inlan tlangpui a keimahni chu. Tikhanin a hma midang ho jail tang ho te nen Han ti khanin a in line te te in ti khan pahnih te te in kan kan ding a chuan kan va in line a kan kim em tih kha min lo chhiar vek a khatin khan ni ta chuanin eh keini thi eh building thi mi ho kha chu eh enge a thar kan nih bawk avang khanin eh khami kan va in line bak lo chu kan chhuak thei lo lumeh kan duh a. Dawr a kal kan kan duh te a nih lem loh chuan an va chhuak thei lo. Pawisa kha inkawl thei tihna a ni maw? A awmzia chuan thil lei na tur kha a nih chu. Nia, kan la hrechiang thiam lutuk lo deuh a khati laiah khan. Nia, keini pawh thil kan hre lo ve khawp mai a khangah ang chi ah te pawh khanin ih Chu a tukah chuanin mi rawn tlawh nghal ta kan luh tukah chuanin blanket te leh kan mamawh ang tur chi towel tih vel te leh khatiang chi kan thawmhnaw inthlakna tur ang chi te chu min rawn ken sak ta. Chuanin eh tikhanin ih tlawh tur te kha khitah a pawn lampang gate atang khan in an lo in line ta chuanin eh kan hming Kha khatiang khanin an enge list kha an rawn eng lo an ti ta chuanin min tlawh tur hming kha a het lamah an rawn thawn leh ta a ni. Chuanin khami kha vawiinah tlawh tu in nei dawn lo in ring rawh u an ti a. Tihianin khami kha chuanin gate pawn ber thlen hma hret kha kan inhmuhna tur hmun building kha a awm ta khami khan kan han inhmu. Aw, in awm ho thei em? Aw, minute 15 tih bawr vel chu kan titi ho na hun te kan nei thei maw? Lehlamah chuanin nia rilru a awm pakhat chu tikhan kan han lut chho a, eh harsatna em em pawh kan han tawk lo a, tin chu eh thana kan awm lai pawh chuanin ka rilru ah chuanin ih khatianga enge an hotupa ti mai ang khami inah ih kut min thlak chak hmel leh eng emaw ngei hmel taka min ti kha chang chuan i thinrim hi ka chak thin amaherawh chu ka ngaihtuah thin a an tana tawngtai sakna lampang ringawt hi keimah han rilru a lian zawk tlat zel a ni khalaiah kha i thinrima tia han englo ve kha ka chak ka duh keimah chuan mihring mihring mihrinna chuan amaherawh chu ka thinlungah chuanin an tana tawngtai sak hi a tul a ni an tana tawngtaina rilru tawngtaina neih hi a enge a ngai Tihna rilru kha keimah hian a lian zawk zel ta. Mihringah chuanin thinrim duh mai la mahse kan thinlungah khan Pathian hna thawk ka ti mai. I Kohhran mite tawngtai puina te a ni. Chung zawng zawngah chuan maw kan han luh tawh hnuah pawh chuan harsatna engmah kan tawk lo a tin i chu kan leader te meng kan awmna. building thria leader te pawh chuan min duhsak em em ta ti khanin eitur chungchangah pawh ni se tin mi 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 rawn tlawh dawn pawn keini chu tikhanin a khat tawkin kan zuk in line reng ta pawnah chumi nih loh chuan keimahni room ah khan tikhan kan awm tawp thei ta. In tawm deuh tlawk tlawk mai ni maw? Chawr chawr a. Duh chuanin a kal kual theih kha mi compound chhungah kha chuan maw? A lian em? Lian ve e. A building kha. In in len pawh thei hlawm tihna mi? Building hrang hrang a mi te? Ai. I thia kan awm chuan a theih loh. A awm thar ho kha chuan kan va tlawh pawh thei lo. Midang ho chu maw? Chu ni sarih kan awm chumi ah chuan kan han awm ta. I ni sarih kan awm ta. Ni sarih hnuah chuanin khitah office ah a chhungah jailer kan eng nge mi rawn tlawh tu te awmna bulah chuan office ang kha a awm hran leh ta. Chutah chuanin kan han in line kan han chho ta chuan chutah chuanin kan awmna tura kha an lo siam ta. Chuanin chungah pawh chuanin police pa hi Musulman pa hi awm awm a min duhsak deuh mai hi. Chuanin ani te chuanin JJ te kha a lo hre em em ta footballer kha aw khang kha. Mizoram atanga kal kan ni tih a chuan JJ a footballer a lo ti nghal a maw khatiang kha ania lehlamah chuanin tlema in Knowledge zau ve deuh hlek ho chuan khatiang kan Mizo milar ti mai ang footballer te pawn lo hria a khatiang te kha a ni ta. Lehlamah chuan a nuam ve ang reng. Anni pawn min duhsak khang zawng zawng kha ka ngaihtuah hianin Kohhran bite tawngtaina ka ti lo thei lo phei chuan maw. I harsatna pawh kan tawk lo a, han min hmuhsit leh eng emaw khatiang chi intih duh dahna ang chi te pawh kan tawk lem lo a. Ih tikhan ih leh midang pawhina ih min duhsak a thil engkim ah then chu sawi leh thin ila ih an eng nge rawn a tlawh tu ten rawn kal dawn a khami ah khanin ah pawn atangin inhnuai atangin an rawn au a tikhanin ih Ih tlawhtuin nei an rawn ti ti khan keini chu an rawn kal a, hei vawiinah tlawhtuin nei dawn e ti ti khan tha deuhin mi rawn hrilh a. An Kan thil VIP hriat loh pawh khanin viau mai aw cheu a nih chu tiraw? Thil kan hriat loh pawh khanin ti khan min hrilhfiah zel mai a. A nih chu. Khatiang khan nia. Khang zawng zawng kha enge Pathian hianin kan hrehawm hi a phal lo, enge kan tawrhna hmunah pawh khanin ih min ensan lo a ni tih kha a ti lang chiang ka ti. Kohhran ho Tawngtai puina vang hi ka ti lo theih lo hei hi chu maw. A ni teh reng mai. Kohhran Kan awmna enge kan awmna hmun apiang han kan hma hruaitu min hma khalhtu kha thil kha a awm zel. Kan hma kal hi maw thil a awm zel chulai chuan. A ropui hle mai. Nia kan tawngtai pui chur chur cheu kha a ni mai a. I zel chhungah khan engtiang takin ngei nawm ang tih lai te pawh rilru ah kan ngaihtuah a. Zel lung in han tih tawh hi chuan a mi den dana kha a dang daih mai a, i a rap a rap awm a ni. Khata in tawrh tur te rilru a zuk suang tu ah khan a lo theih loh a ni ta. Tin a a ropui kan tia i anmahni tana tawngtaina te ringtu te nun thuruk ropui tak mai chu hmelma te tana tawngtaina Hmelma te tana dilsakna leh hmelma te tana tawngtai theihna thinlung Pathian ina min pe thin a hi a ropui kan ti a, a hun takah chu nang pawh anmahni tana tawngtaina inhmang thei te kha Pathian hnathawh a ni e chuti lai chu a ropui kan ti. Tichuan in han awm thla khat teh nuh kha in han awm kha a ni a, khati chhung khanin court ah an hruai thin cheu em? Nge in awm tlawk tlawk ringawt mai mi kha ti lai vel kha. Aw, chu ni sarih kan awm hnuah khanin kan inthen hrang ta a ni. Aw. A chhan chu kan awmna tur hmun bari khan ti mai la in kha building hran kha a awm ta i gate hrang hrang a nei ta gate number one two, three, four, five, six, seven, eight a awm ta a ni. Chuan chutah chuan thil kha a inthen hrang ta, gate number one ah pawn building A, B a awm leh ta, a chhungah tho si khan khatiang khanin gate number two ah pawh three ah, three ah chuan chu keimahni luh tharna a ni ta. Chuanin tikhan kan awmna kha a lo inhran ta, a lo hran ta aw. A chhan chu kan hming bul alphabetical khan a kal ta ni chutah chuan i khami ni va han awm hran kha a ngai ta lehlamah chuan Pu Maze te Pastor Maze pawh i a la awm rei lo a khulaiah Hindi hman. A ngai nasa ta lehzualin a, kei pawh thiam em em lo mai la, a bo lo tawk chuanin midang nena inbiak theihna tur ang chi khang kha chu kan ti ve thei mai zel ta, khang kha a ni ta. Chuanin mahse chu Puma ze te pawh chu a awmna ah khanin English a biak theih kha a lo awm hlauh mai a ni. An leader an an barik an an awmna building ah khanin Second leader ang a nih chu maw? Chuanin kei seven ah ka awm a, ani two ah a awm ve thung ta. Two ning ka hria ta a. Chuanin mahse kan gate chu in opposite ta. Tikhan kan han in awm hrang a, Keimahni awmna lampang kha chu kan hming hi a tawp lampang hi vai ho ah hianin V hi a lo tam nge ni ka hre bik lo. Mi za vel awm theihna turah pawh khanin za pasarih tih bawr vel kha kan inhnawh tawh a. Chuanin rawn lut belh ve leh zel bawk a khatiang kha a ni ta mutna te kan indaih lo a tikhan amaherawhchu chu chutah pawh chuanin nia Ih kan han luh tir chuanin thil kal hmang kan la hre lo ta, chu ih thi lampanga kan leader khanin he lampang kan luhna tur seven ami kha hei hi chutiang khatiang chu nia ih lo duhsak ula eh chutiang khatiang chuan lo enkawl a tha deuhin lo enkawl dawn nia a ti a tikhanin ani ani nen pawh chuan tikhan kan inpawh nghal mai ta kan han awm chho ve ren rawn a chaw ei hun a lo nia chaw kha kan han dawh a chuan chaw kan han ei phawt a chuanin a hnuah eh mutna tur kha inphah vek tawh bawk sia awl awm tawh bawk si lo a eh pakhat khanin ka bulah han ro mu rawh tia chuanin min sawm a chuan a bulah chuan intawt vek tawh si room kha aw ani kha a phah zau vangin ani chu awm senior tawh kum li awm kum li chuang kha lo tang tawh maw ani kha tual that ani ta chung Chu Pathian chuanin tualthat te khang te kha min duhsak tur kha tikhan a lo dah zel a tikhan kan buai a, khawnge kan mut ang, engtinge kan tih ang khat vek tawh a, min an phah vek tawh karah kha chuanin maw i awm thar tan phei kha chuanin i va tih bawrh bawrh kha thil thei ni lo ta ni. Mahse kha khangah pawh khan duhsaktu kha kan tawng a, ka bulah lo mu rawh hei a hun a la awl e a ti tikhan kawmawl te min lo pe a neihsa ho te pawh kha tikhan kan han awm chho ve naw naw a, kan keimahni awmna bulah hi chuanin inkhelhna a awm a, inkhelhna ti meng volleyball khelhna hi a awm a, chuan volleyball te chu kan khel thin bawk ta kan hun awl ah chuan kan routine tlangpuiah chuanin daruk Daruk leh daruk leh ruk leh chanve inkarah hi chuan kan tho ngei ngei a ngai ta. A chhan chu kan in line thin ta chu circle ah chuan kan va in kan va kal a jailer hmaah chuanin inchhiarna kan va nei thin a ni. Kan vaiin mahse a gate kha a hrang hrangin a ni zel ta. Ih pakhat chhuah laiin pakhat lampang an rawn lut ve chuang lo. Ih khami ho a mi kha chu ih a len te te pahnih te te in kawm zel a ngai ta. Khatiang khan tikhanin mi kan va inchhiarna kan va nei a, keini hi gate hi a tlai avangin kan a hnuhnung lamah hian ni tlangpui a, ruk leh linga tih bawr velah hianin kan va inlan thin tlangpui ta. Chuan chumi hnuah chuan kan kan lut leh a, chuanin ih tikhanin inbual te leh eng nge khatiang inthiar eng lo keimahni kan duh duh kan ti thei. Chuanin I nasta ei hun an rawn ti a chuan chutah chuanin thingpui te an rawn sem a chuanin eh chungte chu kan ei duh chuan kan ei a tikhan ei duh loh chuan ei lo ni mai a chuan chumi ah chuanin kan zing lampangah hi chuan kan in volleyball chu kan khel ngai lo tlai lampangah hian chuan dar sawmah Eh kawngka eh ni lo dar sarih eh eh rei vak lo dar kua kua leh chuan ve tih bawr vel a ni ang chutah chuanin keimahni awmna inah khan luh leh vek tur a ni ta mi rawn kalh khum leh ta chuanin eh kan awm deuh ngar ngar a. Lunch ei dawnah chaw dawh theih hunah circle ah chuanin lunch chu min rawn pe ta chutah chuan kan va la a chuanin a lei theih tur ang chi pawn roti te pawh a sem a awm tho mahse lei tur a awm tho a danglamna chu ih a sem ho chu a khawng fer fur ta chuanin a lei a nih chuan pack deuh thlap maw tikhanin nem zak khan khatiang khan a awm ve leh ta chaw te pawh in ang lo ta chaw hmin lo deuh ai chuan chaw hmin Sawmhnih man han ei mai te kha a lo tui zawk em em ta khatiang khan. Nia kha kha ka zawt chak Chawhmeh te pawh kha tlema tui vak lo maw. Chu chu a free ho zel a kha. A free chu tui lo zel. A free kha chu tui lo zel ta. Lei tur kha chu a tlem a sial deuh kha a ni ta. Artui te pawh tikhan a awm ta maw. Artui curry ang chi te khan kha. Chawhmeh lam te an pe tha cheu em? Chu muli kan. Muli kan leh Dal. Dal a chang chuan dal kan deuh pher phuar ang chi maw. Mahse kei chu a tui kha ka duh thin a, a tui kha ka in teuh zel. Tam deuh siam a nih thin avang hianin a hang tui ka tia. Ka in ka in lui thei lutuk dal kha chu maw. Mahse a tak hi ka duh lo ka tia. A tui chauh ka duh hi ka ti thin a. Ka duh duh kha zat kha ka va dawh nawn zel tikhan. Leh anṭam hi a chang deuh te nen hian chan sawm tawp vawk chaw hi ka chan deuh ber kei chuan alu te nen te mix te ani bawk ta maw ni tina han ei tak ah chuan a tui chho ve mai nge nia chu a tih ve theih khawp mai thi a kan awm lai pawh chuanin eitur hran kha lei tur kha awm ve tho a an rawn kal ve thin a maw chu roti tih vel te pawh chu chuan chaw te pawh tin Kan duh chuanin tikhanin khang ho rawn zuar ho pawh kha tang senior ho tho. Pawn lam atangin an rawn zuar. Pawn lam atangin ni lo. Chhung lam pangah khan aw ei leh insiam ho pawh kha tang vek. Tang vek. E a zuar ho pawh tang vek. Aw. Enge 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 cigarette tih vel te pawh an rawn zuar tho ta mahse a let in a to thawk ta. Hei i hmuam chi sada ang chi te pawh maw? Hemi dawr lian pangai ang chi hi awm mem? Awm. Dawr lian tir la eng eng emaw? I awm lo sabon tih vel te chu lei tur chu awm a maw? Sabon te, tel tih te khatiang chi inhnawih tur ang chi te leh mamawh kha tam dawn lo va. Toothpaste tih vel te khatiang chi ho kha chu a awm kim. Zel chhunga in mamawh tur ang zawng zawng kha chu. Mamawh ang chi te leh eng nge thosi hlo ang chi ti mai hei chhit chi ang chi te maw hetiang chi te kha a awm bawk. Chuan a dawr neitu chu zel tang tho. Aw zel tang tho. Puan hrui pawh zel tang vek. E khati lai kha. Ei insiam pawh zel tang vek tho. Office ah kan han kal a thil chutiang chuan kal rawh u chutiang ka tiang chuan titu ho min lo kaihruaitu ho zawng zawng pawh zel tang vek tho. A ni chu. Nia ni chin a kan zawnna che Laia khan i hriat kan chak mai mai a chu. Khami in tan chhung thla khat chhungah khan i han court a maw han in dawp na maw eng a maw ang chi a kha a awm em ka tih na nia. Awm lo. E in awm tawp mai ni maw? Kan awm tawp a chuanin VC an ti ta video call khang kha keini chuan kan nei thin ta a ni. I khitah Magistrate hma in nan lovin office atangin video video in kan kan nei thin. I kar khat vel dan ani chu. Kar khat chuang ani mai thei. Vawi hnih chu kan inlan hman. Court a inlan na ang ani maw? Aw kan awm ngei tih han tih chian na kha. Court ah pawh han inlan ila hei keimahni kan ni e tia han inlan chauh kha ani mai. Ani maw? Khatiang kha a nih avang khanin keini chu VC kan tia video call a ni ta chuanin video call khan tikhan kan kan hming an rawn sawi a chuanin tikhanin a ni em tih kha kan hming ka kan sawi a pa hming an rawn tia chuan kal thei an ti a in dawt in tikhan kan ti char char kha tikhan aw chu mai te chu chuan khami kha chu khang te ho kha chu khitah court lampang magistrate in an rawn ti vek khang kha maw mi rawn zawt a i hming i pa hming tih vel maw khatiang chi kha in tan chen tura kha in hre thei nghal em ai hre thei lo ka hriatthiam chiah lo a chu nia hei dan lam thil te nia kan hre ve lo va i convict in ni em tih lai te khati lai Han tang zel a, han tang ta chawrh chawrh mai a kha a eng case ber nge tih lai kha ka hrethiam lo deuh hlek a, min hrilhfiah thei em khang laiah khan. Khalai kan case kha a number hi kan hlo hre tawh lo a, kei pe khianin maw. A pawi lo, a pawi lo. A number kha ka lo hre tawh lo a, keimahni ah kha chuanin chu Keimahni status kha a en thei nih chu. I chu kan leader kan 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 in a kan IO a police nena in be thin kha zel tang tho senior tho ho khan awm ta nih chu maw. Khami te nen khanin i kan kan status kha kan en thei ta Chuanin enge chiang sawmnga chawi ngai ve ta khami lehkha lak chhuah nan khanin enge kan case number te khatiang chi te kha inziak ta. Mahse khang kha chu keimahni ah chuanin ngaihtuah la ni lo ta a ni. I convict kan nih leh nih loh kha khami kan ngaihtuah hma chu kan lo awm hrih tihna ang a nih chu. I i khami an ngaihtuah kan chak lo nih chuan chumi hun chhung chu tang tur tih kha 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 chu a hnua kan dawn leh tur a ni ta. Aw thubuai a kal mek zel an ngaihtuah an ngaihtuah mek tih kha a ni mai a. Kha kha khami chhung kha kan lo awm hrih a ni mai. Tunah bail in kan lo chhuak ta, bail a chhuah tawh hnuah khanin Tu High Court ah kan kal nghal ta ni keimahni chu. Chuanin High Court ah kal lo ila chuan District Court ah khanin i lo kal tur an tih hunah khan kan kal a ngai ta ni. Chutah chuanin keini khanin kan ukil kal tlangin tikhanin i hun dang ruat turin kan ti ta. Chulai chu High Court ah kan beih miau avang khan i District Court a kan kal kan thubuai kha kan ngaihtuah chuanin District Court ah char char kha a ni dawn a, a rei dawn a ni. High Court a nih chuanin a rei lo deuh ang kan ti a, High Court ah khan kan kal nghal ta. A awmzia chuanin. Khang kha kan thubuai kha ngaihtuah a ni lo hrim hrim. A ni chu. Chulaia chu. Aw. I a ngaihtuah hun kha kan sawn zel keimahni khan. Nangmahni zawkin. Aw, ukil kal tlangin kan ukil kal tlangin. Ukil ten an rawn tlawh ve reng cheu e tihna a ni em? Ai, tlawh lo ve. I khami i pawn lam mi chuan min rawn tlawh thei a, intlawh hun a awm ta. Umm kar khatah a chang chuan vawi hnih te min rawn tlawh ta e khatiang kha a ni ta kan ei tur ang chi te an rawn keng lut thei ta mahse chutah pawh chuanin e engkim check vek scan vek ang chi khan a ni ta. Chuti lai chuan kan hriatthiam loh deuh a chu ukil te nena in inhmu thei lo lai a kha nia ukil te nena ukil te khan thil awmzia dik tak in va Kal a, heta cha cha te in a in va kal a, i in thil tawn dan zawng zawng te kha nangmahni atang khan an rawn zawt fiah lo cheu emi kan ti a. I a awmzia chuan tuna in awm dana kha i under trial prisoner kan tih chi deuh i trial nei tura khatia awm reng ang kha in ni tihna kha a nih kan ring deuh va. Aw chu i chulaiah chuan maw Khami ka chhunga kan awmah kha chuanin engmah ukil an rawn kal lo ta chuanin bail kha kan dil nghal ta a ni. Chuanin bail kan dil rualin Chacha chuanin FIR hnuh let leh kha a dil ta a ni. Chutah chuanin magistrate khan hei enge a awmzia pakhatin bail a rawn dil a, Pakhat kan Pastor Mazea nupui hmingin belna lehkha kan theh lut a, an theh lut a ukil ten maw. Chuanin chumi rual chuanin Chacha in FIR hnuh leh dil hnuh let leh dilna a theh lut leh nghal ta. Hei hi a awmzia tih khanin an han tia chuan chutah chuanin I FIR hnuh let leh kha chu District Court chuan an ngaihtuah thei lo ta a ni. Chuan bail kha chu an ngaihtuah thei ta. Chutah chuanin tikhanin ukil te nen bail tur khanin an lo inbuatsaih tiin han in deuh ber chu. A ni chu nia dan lama te kan hre ve lova i sawi thui tur pawh kan hre Chuang lova mawlmang tak takin khang laia kha kan han sawi ve mai kha an ni a, i Chacha i FIR kha i rawn sawi lang ta, khati lai kha han luh chilh leh lawk ila, i engvanga FIR kha theh lut nge ni tih lai kha. Helai hian maw i ka ngaihtuah hian Pathian hian rem a lo ruat ka ti, Chacha hming ni lo se kan chhuak lo ang. Chu chu. I a chhan chu i Chacha hming kha a ni ta, Chacha khanin i High Court ah enge compromise compromise tur khan a ti ta. Chutah chuanin hei inremsiama chu englo tur khan maw khatiang thil kha a ni ta a ni. Chulai chuan Khami Chacha hming lo ni lo che chuan tunah pawh hianin kan case chu la kal reng ang. A nih leh Chacha khanin FIR kha engtiangin nge theh luh hrim hrim? Kha kha ama theh luh a ni lo maw? Lehlamah chuan chu sawi leh sawi hnu i kan i a theh lut tu te ho khanin an an dan siam anti conversion conversion law kha i a hlui kha an la hre ta a ni. I a hlui kha an lo hre ta a thar zawk a kha an amend thar zawk a kha an lo hre lo a. A hlui zawk kha a ni a hlui zawk ah kha chuanin i hemi ah chuanin anmahni hei a tawngtu a tuartu chhungkua lo chuan FIR theh luh theih loh tih kha a ni ta a ni. Khami khami ni vang khan Chacha hming kha a ni ta. Chacha hming khan ti khan an ti ta nih chu an ziak a nih chu maw. Chuan a tharah chuan tu pawhin an thei ti ni ta ni. Anmahni hming khan lo ti vei la chuanin kan chhuak mai mai lo ang. Khatiang boruak kha a ni ta chu. Anni chutah pawh chuanin Chacha hming a lo ni ta chuanin Chacha khanin I compromise a tur khan a duh ta chumi chu chumi tur chuan high court ah kan bei ta kan trail ta tikhan kan bei chho kha a ni ta. Kan lo ral hriat. Khan lo ni lo se chuanin tunah hian kan case hi la fel teuh lo mai. Kan lo ral hriat danah kha chuan cha cha khan a phatsan chu ni ang deuh khan kan han hria a ni lo emi? Ni Min ti lui a ni i Christian ah. Aw ai khami kha chu maw. Aw min ti lui a ni tih ang chiah kha. Aw kha kha chu maw i amah chuanin i a duh lo ang amah chuan i keimahni ang tur chuan amaherawh chu i anmahni khan chu sawi leh sawi hnu i anmahni chhungte ti mai ang leh police lampang khan an dan hriat loh a leiah khan Tan sign rawh an ti an sign tir a khatiang khan. An zia sa an sign tir tawp mai ni maw? Sign tir tawp ta. Mahse kha kha kan tan chu malsawmna lo nia. Chu chu ni lo se chuanin tunah pawh hetiang boruak hi kan tawng lo. A lo ni chu. Pathian remruat vek a lo ni chu. Nia, Pathian remruat vek a lo ni. Tichuanin zel chhung ngah khanin i nia Pathianin a awmpui nasa hle mai cheu a, hrehawmna te, hmuhsitna te, a han en dawng ang na ang chi te pawh kha engmah intuar lo va, amaherawh chu zel a nih tawh hi chuanin a nghawng hian a hrim hrim tawh hetah i rilru lam a khawih a, nangmahni mai ni lovin pawn lama mite e kohhran ho te leh a bik takin inchhungkua in nupui fanau te ah khan nghawng nasa tak mai kha an nei ang a, i chu chu a lo theih loh thil a ni. I zel a nih tawh chuan a kan awm nuam lutuk pawh ti ula i in awm nawm leh nawm loh lam kha a ni tawh lo. I hetah ngaihtuah tu rilru atang kha chuanin mang anna hlir kha a ni tlat mai a. Tichuanin i a zel chhung bik laiah khan sawi duh dang a la awm em? Aw a han sawi leh tai la chu i chhun chhunah lunch kan ei ta lunch kan ei zawh khanin inkharkhip leh a ni ta dar khat. Chuanin lunch kan ei zawh khanin nge tikhanin kan kan lut leh ta kan mu mai mai thei a kan ti ti a tikhanin nge khelh tur inkhelh tur ang chi thil hei ludo te ang chi te maw khang te kha ken luh thei ta khang te kan khel a tikhanin kan awm khawm a kan ti ti a chang chuanin ih Nge Pathian thu lampang te pawh tikhan enge in in sakhaw zirtirna enge tih te min zawt te an awm ta. Chungah chuanin enge khangah khan nangmah in hmangaih in i veng te i hmangaih tur ni. Keimahni kan ina thusawm pek tih ang chi maw khati ang chi te ka sawi kha kha kei Kristian te kan inzirtirna ania keini chu ka tia. Chuanin kan thianpa chu ka bula lo awm rawh tih phei chuan a tha hle mai. Nakinah i kan khuaah I in rawn awm duh chuan in hmun ka lo peng chu te te. A va tha ve. Khatiang khan hei Lalganj ah khan an awm ta Raebareli atang chuanin kilometer 30 tih bawr vel chu nih chu maw. In awm duh phawt chuanin kan in bulah in rawn sa ro. In hmun ka pe ngei ngei ang chu te tia khatiang boruak te kha nia. Lehlamah chuanin a nuam ve ang reng tin kan mahse chutih rual chuanin Christian zirtirna te pawh kan sawi kan sawi ta a tha an ti mahse i chulaiah chuanin ka rilru lo awm pakhat chu enge tih chhuah chi ni nge ni lo chu ka hre chiah lo khalai kha sawi han sawi phawt mai teh. Hindu ho lo inzirtirna lo nasat tawh zia hi ka rilru a rawn awm ta a ni. Chutah chuan chu ka bula mi chuanin kei aina naupang ta kum 22 mi lek a la ni ta. Chuanin chu kum li tang tawh nih chu. Khatiang kha a ni ta, tha ti em em chu thingtlanga awm an ni ta. Tha ti em em chung khan anni inzirtirna chuan Hindu te chu enge sakhaw hmasa ber kan nia keini chu maw khatiang zawng han rawn la daih mai ni inhneh lampang kha chu khawi lampang maw tha ti viau mahse hmasa ber An inzirtirna khan a ni miau ta tlat a. Kha kha. Khatiang khanin an lo inhneh tawh hle mai a tih te hi ka rilru chuan a awm a nih chu maw. Anmahni Hindu leh Hindu hian zirtirna hi an lo va hei intuh nasa tawh ve aw tih kha keimah rilruah chuan a awm a. Chulaiah chuanin tin. Khami kha kan ti ti ho na velah te kan ti khan kan sawi chhuak a khatiang chi te thil hrang hrang kha a awm ve a nih chu maw. Kan ti ti khawm a chang leh khawvel thil te politics te kan sawi a ti khanin kan inkawm khawm luih luih a ti khan ih eitur te kan ei khawm a ti khanin ih kan eitur nei ang ang ka ti khanin kan kan la kan la a hei rawn ei ve rawh te kan tia. In in pawh tlang viau in in duhsak viau a ni maw? In duhsak lutuk. Keimahni ho chu maw kan in duhsak lutuk chutiang a. Englo hi awm lo. A in ti thu thiam thiam kha ni mai a. Kei phei chu ka naupang deuh ho chu ka tir ka tir zel. A va tha ve. E Pathian malsawmna tak tak a ni. I zel chhungah I Pathian thusawina chance te pawh i nei thei a nia tichuan Nia. Nangmahna i duh vang reng pawh ni lo anmahni an zawhna atang khan zawhna atang khan khatiang te kha lo awm ve a khatiang aw khatiang zel khan aw a ropui hle mai. Hei kan chhuah tawh hnuah te pawh a then bel a chhuak ho te pawn min la rawn phone thin lawm mahse kan inhmu hlei thei tawh si lo kan inhlat sia chutiang boruak vel chu nia. An khatiang khanin nia ka a chhung kan awm lai chuan tihian kan titi khawm luai luai a tlai dar thum atang hianin eh kan free leh ta chuan volleyball kan khel thin. Volleyball kan khel thin a pum pastor Maze phei chu thiam ta ani chu thiam thiam ta kan keini chu Mizo te chu infiam ni kan lo ti thei tlangpui ta a ni. An keini chu inkhel tur kha an tam emaw tam lo emaw kan duh chuan kan khel chuan kan khel tawp a ni mai. Chhuak theih lo kha kan ni tawp keini chu khelh ngai. Kan peih chen chen khel a ni mai. Pastor Maze nen chuan in thiam deuh bik a ni maw? Nia, kan lo ti a kei chu thiam em em lo mai la, an ni ai chuanin tlem chu ka la zia ta. Thiam ve deuh deuh te pawh chuan awm ta. Chumi vang chuan emi duh chuan khel tlang zel thei ni na chhan kha. Kan duh chen chen game kha kan khel thei ni mai keini chu maw. Kan peih tawh lo kan tih pawn lo tel leh hram rawh an ti ti khanin min pawt ngaw ngaw kan dam that loh hei kan inkhel ta kan awm deuh chawr chawr ta kan han inkhel chuan taksa te lo sila ih awm te lo nuam lo ve a ni. An kan khel peih lo tih pawn rawn khel rawh an tia min sawm ngaw ngaw kha ti khan nia. Lehlamah chuan khang ka maw thian insiam nan a tha lutuk a. Tiha kan inpawh phah a ni. Chu Pu Maze te pawh chu keimahni awmna lamah chuan an rawn lut thei, an rawn kal thei. Khang hunah kha chuan maw? Chuan zing chu zing ih zingah chu zingah pawh chuanin kan va in line circle a kan va in line zawh chuanin an rawn kal thei ta. Hemi in sel leh sel sel ti mai la. Aw kan sel. Khami chhungah khan in inkal pawh in inleh pawh. Gate kal tlang khan tikhan kan inkal pawh thei a. Chuanin I chhunah chhun chaw lunch kan ei hun lai khan kan inkal pawh thei bawk a. Chuan tlaiah tlai chu a hun kha tam ber a kan inkal pawh tam ber. A chhan chu anni pawh kha rei deuh kan awmna lamah an rawn kal thei. Anmahni lamah pawh rei deuh ka va awm thei. Khatiang khan. Lehlamah chuanin aw khawhar lutuk lovin aw tikhanin a awm thei a tin amah pawh nia a van nei a English a biak theih a lo awm ve leh zel bawk a. Khatiang khanin Ehe, engkimah hianin Pathian hianin kan hmaah hianin thil hi a lo dah zel a, kan mamawh zawn ang zel khanin lehlamah chuan ka awmna hmunah khan puma zia awm ta se ih a buaithlak ve dawn a ni. A awmna turah tak zel khan a tirah chuan awm dun kan dil a. Chuan application te pawh kan ziak vek a ni. Chuan kan theh lut a, ani ni hnih ni thum hnuah a hriat thei ang an ti a. Chuti rual erawh chuanin jailer bulah sawi bawk ula an ti a, jailer kha a fel fel zet mai hi nia min han biak pawn eng nge hmuhsit leh khatiang zawng kha min be ngai lo. Pangngai deuhin min be thin nih chu maw. Tin a fair pawh fair bawk a. Ih khatiang zawng khan hei han ti duh dah ang deuh che khanin a ni lo. Tlangpui thuin police duty ho hi an ngeiawm ngeiawm ti mai ang maw pawisa min dil te an ching a khatin khanin eng emaw kan kan hnen atang khanin eng emaw dawn ve phet hi an lo tum ve thin a maw. Amaherawh chu eh thi a building thi a kan awm lai kha chuanin thil kha kan la hre vak lo a eh han pek ve zauh kha chu kan nei a vei khat kha chu chuan a hnuah kha chuanin ka pe duh tawh lo a ka pe tawh che eh kan englo ih kan pawisa kan nei tawh lo kan eh eng nge min rawn tlawh tu pawh An awm hleinem eng kan ei tur leina a ngai a, chutiang ka tiang chuan ka ti. Hnu chuanin min dil deuh tawng tawng pawn ka pe dawn tawh lo che ka ti. Mahse hnuah kha chuan min dil lui ngam bik tawh lo maw? Khatiang vel te kha a ni ta. Chuan mahse. He lamah eng nge sel hrana kan han in sawn takah kha chuan sir deuh deuh te an lo awm a, khang khanin police ho hi pawisa pek reng reng loh tur an dil chu chuan min hrilh rawh an ti. Khatiang khan jailer hnenah complaint kan theh lut dawn nia an ti. Hei keimahni leh keimahni ho kha maw kan inhmangaih tlang vek. Thil tihsual a lian leh teh kha a awm chuang lo. Tang kan nih chuanin keimahni theihna zawn theuhah khanin i kan in kan in hmangaih ti mai ang kan in duhsak tawn vek tu pawh maw i han a thenkhat chuanin i enge hei kan hmel te lo danglam ta kan bula mi te chuanin i engtin emaw hmusit zawng che tawng tawng te an awm em tawngkam thlah te an awm em engtin emaw ti che an awm em te min tia an awm chuan min hrilh rawh an tia tikhanin Hei kan thlavang hauh khan maw khatiang zawk khanin an awm zawk a nih chu. Lehlamah chuanin kan tlang an keimahni pawn lehlamah chuan a hrehawm rual rual ni ti mai ang mahse i cell chhunga awm kan nih na chinah khan kan rilru ngaihtuahna te eng nge a lo bing chang a awm a tin Ih bail theih bail kan ni tih kan inhria a, ih khamiah khan verification tih ngai ta a ni. He lamah pawn lamah khan verification te an nei zawh vek hnuah khanin lehkha a lo thleng a, kan chhuak thei ta a ni. Khami kha bail theih kan ni tih kan hriat hian hei kan fapa te zawk pian ni tak hi ih kan bail theih bail min bail ni kha a ni ta aw kha kha. Hun khan han kal leh ta deuh sia verification tih nan hian ni hnih ni thum vel hi a tlangpui thu in an nghak thin a nih chu maw. Chuan keini kha a rawn Thursday ah kan hria a tikhanin Friday Saturday Saturday ah chuan 50% vel niang chhuahna chance kan ti ni. Chuanin Min lawmpui hei khatiang bail kan ni tih hriat chuan tu pawh kan inlawmpui vek zel. Kan inchibai liam liam a ti khan maw. Tin chu kan fapa kan nei tih an hriat te pawh chuanin min lawmpui a min chibai liam liam a khatiang khanin kan induhsak tawn ve nih chu maw kan theihna chin chinah khan khang kha a ni ta. Keini kha a englo sia i Kan chhuak thei mai si lo, lehkha a rawn thleng thei mai si lo a, tlai tin deuh thaw hi eng nge adalat kan ti ta khita a han kal ho chhuak ho hi han in lan ho hi an awm ta motor hi i Monday to Saturday hi khang a awm thin aw khang khan awm thin ta khami motor khanin lehkha kha a rawn keng leh thin ta ni i a chhuak tur ho kha bail ho kha maw khang ho kha Kan kan nghak thin a, a rawn thleng ve thei ta bawk si lo hi. Hei, khang te kha kan rilru hah an hlau. Aw, ni maw? Aw, min hnem reng. I rilru ti hah duh reng reng suh. I a a eng lo em em a rawn thleng ang. Chumi hunah chuan a ni tawh ang. Tikhan hei, keimahni kha I enge tension kan neih kha min hlauhpui em em mai ni. Khatiang boruak vel te kha ni lehlamah chuan maw kan inkawm hlim phian a, lehlamah chuan min maw theih ang chin chinah khan ti khan. A ngaihnawm hle mai. Anmahni zawk khanin mi hi i hei tension kan nei a, hrehawm kan tih hi an hlau. Tunah mu ila ti hianin awm deuh ngar ngar thei la, huma engati nge an rawn ti vat mai. I rilru ha mi chuti khati an rawn ti. Min rawn kawm hlim nghal zel. An an mahni chu an mahni zawk khan maw kan tanpui te khan maw. A va ngaihnawm em. I nia zel tan laiin an fa fapa maw fapa naupang zawk an piang a nia. Kha tak kha nia A zel chhungah khanin nangni chuan i hrehawmna te kha in tuar lutuk lo va ti mai ang, i taksa lamah, amaherawh chu pawn lamah nupui nau neih hun tep tawh te an lo nia rilru hah a an lo awm dan tura kha i an zuk hriat thiam theiin kan hria a. Engpawh chu ni sela nia Pathian remruat a nia harsatna lutuk lian lutuk a kha a thleng chho ta lo va. Tichuan i bel chuan in han chhuak ta ti tawh mek aw. Enge in han chhuah phat khan i rilrua rawn lian hmasa te a awm em? Han sawi tui nei em? Thla khat zet inkhung hran hnuah khan a ni ta. Tikhan kan han inkhung ta i rilru ngaihtuahna kha chu kei keimah hrim hrim hi chu keimah mihring mimal nun hrim hrimah chuan khawi hmun pawh awm ila. Nuam ti taka awm tum chi ti mai ang maw? I tension nei duh miah lo ka ni ta. I keimah leh keimah enge i nuam thei tur anga insiam rem tum mi ka ni ta a ni. Ka i a chhan chu kha khan hlawkna a king lo hi ka ti ve tlat a ni keimah nunah hian maw. Harsatna hmunah pawh i hetiang reng a ni dawn lo. I hun tha la inher chhuak ang tianga a eng zawnga thlir thil thlir tlat mi ti mai ang. Khatiang rilru put tum tlat mi kha ka ni ta. Lehlamah chuanin chinaih sawi tak ang deuh khanin han let leh lawk ila i i naute kan nei dawn tih kha rilru khan a hre ve ran ta a ni. Khang kha chu ngaihtuah loh theih loh ta. Mahse chutih rual erawh chuanin kei chu ka thla a muang a lehlamah chuanin i helamah Kan chhung leh khat te awmna hmun zawkah Mizoramah nei turin kan lo inruahman hlauh a. Kan ruahmanna hmasa chuanin i tun tum chu kan awmna field ah ti ang kan han ti deuh a. Amaherawh chu kan ngaihtuah a, a Mizoramah hianin ti leh zawk ila a tha ang kan ti leh zawk kha a nia. Khang ang boruak khan ta i khatiang lo ni ta se a tun hnu ka ngaihtuah leh pawh hianin i khu lampang field ah nei tura Lo inruahman ni ta ila ka rilru hah dan tur hi tih ringawt hi keimah leh keimah hian ka ngaihtuah nasa a nih chu maw. Khatiang kha a ni ta. Amaherawh chu lehlamah chuanin khang zawng zawng kha eh Pathian hian a rem a lo ruat a, Mizoramah te pawh kan lo lo indah fel hman vek a khang kha ih keimah bikah phei chuan ngaihtuah kha a tlem bik. Hei lampangah chuan chhung leh khat leh kan Mizopui awmna a ni ta, khangah khanin ih rilru ngaihtuahna khan a pawt peng tlem bik a nih chu maw chulai chu a ni ta. Ih khami kan awm chhung khan nuam ti deuh leh khatiang a khan awm ila keimahni nuam ti a in play eh inkhelh tih vel te pawh ti tho mai ila mahse min phuartu kha thil a awm. Ih enge inkawng ho dar darin tikhanin han awm thin mai ila eh Enge zalen takin i awm anga kan inhriat pawh khanin boundary kha awm ta tlat ta a ni khalai kha. Khalaia kha a ni ta. Kan han chhuah chiah chuan a in ang lo lutuk. I rilru rilru ah khanin i zel chhungah khan kan thaw veng tho. I min phuartu chu awm lo kan tih rualin a pawn lama min phuartu awm lo nen chuan a in ang miah lo boruak a kha maw. A dan a dang daih. A ni em em kha ti lai boruak kha kan hre chak a nia reng a na. A in a in thlau lutuk kha kha maw. A chhung kan awm lai kha chuanin a tikhan a chuti teh vakin kan lo ngaihtuah lo a kan zalen tho a rual khan mahse hun bi neia thil tih kha a tam ta a ni. In line kha a awm nual ta chu zingah kan va in line a chumi zawhah dar sawmhnuah kan in line leh a chhunah kan in line leh a tlai kan in line leh a mahse Pawnah chhuak tawh lo khan keimahni i awmna cell bulah khan kan in line tawh ta, a dang zawng kha chu zingkar bak lo kha chu maw khatiang kha a ni ta. I thil reng reng i a enge hun bi nei ang type deuha kal kan ni ta, kha khan min phuar deuh thung bawk a. Chulaiah chuanin leh Duh duh ti thei ang khan awm viau mai la tih theih loh chin kha limit kha awm ta tlat a kha mi vang khanin pawnah kha chuan limit kha awm tawh lo ta kha kha chuanin kawngro chu su khawp mai. Zalenna hlut zia kha. Zalenna aw a hlut zia kha chu a lang. A rawn chiang dawn lutuk ta. Ani chuan ti nia 2025 January ninga Ninga ah aw. Zandar riat ah Central Central zel a ni lo. Enge? District zel. Aw, District zelah in han lut ta a. Tichuan in rawn chhuah leh khan ni engzah chiah nge zel chhungah hun in hman? Ni ngana ah chiah, February ni nga kan chhuak leh chiah. A cham chiah chiah. A cham chiah chiah aw. A nih chu. A va mak dangdai teh tlat mai tiraw. Aw, tichuan nia I kan kal deuh tawh mai ang a, i in rawn chhuah khan bail in ni ta, in case a kha la awm reng ta a ni. Tichuan kum khat chhung chho zeta kha in case a kha a kal chho ta zel tih kha an ni ta a. Engtiangin nge tunah hian kha dinhmun lai kha min sawisak teh le? Nia, bail in kan han chhuak a tikhanin i Mizoram lamah te pawh kan rawn chuang chhuak ta tikhan thlakhat vel kan han awm a chuan kan chhuk thla leh ta May thla velah khanin ih court a inlan tura kohna kan dawng ta chutih rual chuanin kan hotu ten ti mai ang ukil te nen inbe rawnin high court lamah kal kha an ti ta a ni chu khami ni vang khanin ih high court lampang te pawh eh. kal turin kan inruahman ta High Court lamah ih kan ukil Raebareli lampang District Court lampanga kan ukil kal tlang khanin ih hun sawn turin hun sawnna kha kan ti ta eh hun sawn turin kan zuk ti a tikhan ani khan a rawn ruahman zel ta tikhan High Court lama kan kal avang khanin ih kan inlan District District Court lamah chuan kan inlan ta lo tawp a nih chu maw tiang khan kan kal chho zel a chuanin keini pawh High Court lamah te kan inlan eh eng nge thil tih fel ngai ti felin kan kal a chuan a hnuah eng eng emaw kan va ti fel a Puma ze nen chuanin kan va kal ta chuan hei kan Pro Pastor sawi loh theih loh Sivam Singh-a. Hei hianin engkim a ruahman a, kan ukil kal tlangin tikhan kan in be kual a, a ni khanin kal hun tur ang chi te khatiang chi zawng zawng kha a rawn mi rawn hrilh a, tikhan kan in kan va kal a, tihfel ngai te kan tifel a. Vawikhatah tihfel vek theih kha a ni lo a ni. A chhan chu document pawimawh eng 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 emaw pawimawh kha tam tak a awm a, chuvang chuanin ih kan kal deuh fo a ti mai ang. Ih chumi chu ngai, chumi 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 tih chu ngai tih ang chi maw khatiang chi kha thil tam tak kha a awm a awm avang khanin kan va kal ve leh zeuh zeuh thin a. Ih chungah pawh chuanin ih Tikhanin kan FIR an theh luh khan thu hretu kha mi 24 ni ta in ka hria khang kha an ziak tel ta ni hming kha mi 24 vel kha maw kha kha i kha mi te kha a zat ve tal i enge in hnuk dawk thei an awm em an ti ni kan ukil khan High Court lamah khan maw Chuanin Chacha te pawh chu rawn kal ta, Chacha chuan a harsa ang a kha tia a nih loh pawn mi pasarih vel tal a tia chuanin eh tikhan an han tih chho ah khanin pasarih anmahni bul hna an lam hnai ho maw ih nge kan case pawh hre ve lem lo hming ziah luh tawp kha. Maw? Khatiang chi kha a awm ta ni. Then chu i Delhi lama hnathawk daih te leh khaw hrang daih te khatiang chi police pahnih te pawh khan tel bawk ta khatiang vel kha a ni ta. An duh duh dan khan ti khanin thu hretu kha an rawn ziak kual vel nih chu maw? Lehlamah chuan kan tan chuan kha kha a that ve na chin kha a awm ta. Chuanin paruk vel chu nin hmu thei ta chu Chacha nupui pawh chu tel ta chuanin chungte nen chuanin ih kan va kal kan va kal leh ta chuanin eh August September tih bawr vel a mawn le aw niang khang kan kal kha ka chiang ta chiah lo a chuanin eh keimahni na hmain chu document pawimawh te chu kan va ti fel a eng eng maw tih fel ngai kan va tih hnu khan anmahni ih F_I_R a hrep thu hretu ho kha awm ang ang kha. kan va kalpui kha a ni ta. Chuanin Anmahni an hruai. Aw, anmahni kan hruai High Court ah. Aw, aw, aw. Chuan chumi hnuah chuanin kan ukil te kha an beiseina kha a sang vak lo a ni. Judge kha ih enge Hindu kulmuk deuh mai a nih avang khanin ih beiseina a sang lo a ni. Mahse a chhuak tep tawh a, ih mi thar a rawn awm chuanin tlem chuan a zia awm ang. An ring a, an beisei nih chu an beiseina a ni ta a ni. Kan judge te kha ah kan ukil te kha maw chuanin an rawn ti tikhanin kan chung vel nge thil tul pawimawh vel te kan tih fel zawh hnuah chuanin theh lut ve hrim hrim ang an ti a ni. September a ni lo November thla khan an theh lut ta. Chuanin judge bulah chuan an mahse ani chuanin a sensitive em mai district court lamah lo ngaihtuah ro a rawn ti ta a ni. Hei district court lamah ngaihtuah phawt tur a ti a ni. A lo hnawl a nih chu keimahni application kha maw lo hnawl ta. Lehlamah chuan sorkar lampang leh vung bawk sia khang velah khan ngam chiah lo deuh nih ka ring a. Khatiang boruak kha nia kan beidawng hman lek lek a, engtin nge kan tih ang an tia kum an rawn thar a ti khanin kum an rawn thar takah kha chuan judge thar kha a rawn awm ta. An beisei loh deuhin tum loh deuhin Pathian remruat te pawh nia nge Hnam tha ni lem lo, hnam hnam tha lem lo ti mai ang maw? Mahse khatiang chi kha a rawn awm hlauh ta. Ani za kan theh lut tha leh ta. Ani chuan a lo pawm ta. Chuanin January nge aw February ka van chiang ta lo ani tak kha ka lo chhinchhiah lo a. A pawi lo pawi lo. Khangah khanin hearing kha nei a ni dawn ta. Chuan chutah chuanin kan ukil keimahni chu kan kal ve ngai lo a khangah khan kan ukil te kan aiawhin an kal ta. Chuanin district court lampang atangin sorkar ukil ho mi sawm dawn an chho a, keini ukil pahnih kan nen te khanin a han bei chho a, a ni khat Saturday in an ngaihtuah a, mahse an ti fel hman lo va, Monday in an ngaihtuah tha leh a, chuan chu lo chutah chuanin Pathian zarah Kohhran ho te tawngtai puina aniang i khang khang zawng zawng kha i Kohhran mite leh min tawngtai pui te tute a zarah A chak zawk ti mai ang. I kan thu ken zawk a kha keimahni khan i ṭanchhan kan nei ṭha zawk ta. Khami hmang khanin kan case chu enge a tawp lampang an hnaih chho ta a ni. Chuanin khami ni chho a khami lehkha ah kha kan hneh hnehtu zawk ti mai ang maw? Khatiang zawk kan nih takah kha chuanin khami lehkha hmang khanin i district court lamah khan zuk kal leh tur a ni ta, verification zuk neih tur a ni ta a ni. Chu chu thla khat chhunga neih tur a ni ta, thla khat chhunga tihfel kha a ngai ta. I Holi lai te nia sorkar chawlh kha a tam lai a nih chu maw? Phai lamah chuan khang kha kan duh angin kan in ti hlei thei lawk lo va, i tin a hma a kan hruai ho verification enge a case withdraw tur ho hriatpui tu ho witness ho kha kan hruai ho kha an kim hlei thei lo khatiang bawr velah khan kan ti lawk hlei thei lo va Puma zen nen phei chuanin Raebareli kha vawi hnih ngawt kan zuk kal thlawn hman a ni khatiang vel boruak kha a ni ta. Chuanin khawlum karah te kha kan zuk chhuk thla a ti khanin kan theih leh loh an lo te an kim thei lo an lo te kan hawl leh a ti khan kilometer sawmriat velah khanin khatiang chho bawr vel kha nia ih mahse vawikhat a hnuah khan kar leh khan a rawn an rawn thei ta hlauh a pakhat kha thei leh ta tlat lo mahse kan ti lui eh A awm ang ang hianin ti ang an ti ta. Chuanin kan theh lut ta tawp a. Chuanin judge bulah chuanin kan han inlan, an inlan ti ila kan englo dan chuan chumi chu awm em an tia, awm kan lo tia tikhan ban kan lo phar a, kha kha ni mai. Engmah sawi ngai lo, sawi ngai lo, sawi tur a awm pawn kan ukil ten an sawi vek zel tikhan engmah kan sawi ve lo keini chuan maw. Chuan a hnuah khanin ih Chu a kan compromise pui cha cha ber kha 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 chu a zawt ta. Hetah hianin tih luihna te a awm em, nawrna te a awm em, hetiang tura ti tur a rawn ti tun awm em te te a zawt a. Chhan chu ani kha a pawimawh ber ta khami case kan case bikah kha chuan ani khan ai chutiang engmah a awm lo kha tia e ti khan kan kal leh ta. Chuanin pakhat a tuk leh ah pakhat kha kan zuk A hnuah khanin pakhat la kal lo kha kan ti tha leh a chuanin chutah pawh chuan mahse kan judge khanin a lo sawi tlem khan thil kha a lo sawi buai deuh hlek a ka rilru kha hah ang reng khawp mai a an sawi zawng zawng kha chu ka lo va hriatpui lem lo a keimah kha chuanin mahse a eng nge a theih tur ang khan kan FIR ang chi te a khami a original ti mai maw certified khami kha high court ah theh luh leh vek tur a ni ta khami lak chhuah nan khan kha kha pawimawh ta a nih chu maw hetiang chi kha khami tel lo kha chuanin a theih loh ta. Khang vel avang khanin ka rilru kha ha a, a sawi buai deuh vang khanin thei lo mai ang a kan ti mahse hnuah chuan a lo thei ta hlauh a. High Court lamah chuan kan kalpui leh ta, High Court lamah han lan thut a ngaih takin an tia chuan keini pawh kha Pu Maze nen chuanin kan inring reng ta. Kan ukil te khanin a ngaih thut chuanin rawn tlan thei rawn kal nghal thei turin lo inbuatsaih ula an ti a chuan mahse mi rawn ko ta lem lo a khatiang kha kan case tlangpui chu nia chuanin khami hnuah khanin high court ah khanin ih chu pakhat. kim lo chuan kan theh lut ta tho a nih chu. Witness pakhat. Aw, witness pakhat tel lo khan mahse anni pawh chuanin chu a lo kal a lo tlang leh ta tho a. Pathian zarah chung lampang hnathawh zel kohhran hote tawngtaina zel a nih khang kha maw. Tichuan engtik nge a fel fihlim tak na kha? A fel fihlim a kha April aw April thla ang a nih chu maw? A nih chu. Chuanin tunah hianin lehkha a chu District Court ah a kal leh ta. Tunah hian? Aw. Aw, fel tawh hnuah tho. Aw, order chu a zu kal leh ta. Chuan District Court atang chuan order rawn chhuak leh ang. Chu chu. Tunah kha chu chu a certified kha kan la nghak mek a. Engmah buai thei awm tawh chuang lo va. Kan exam a, kan pass tih kan hriat a, certificate kan la dawng lo ang deuh kha a nih chu. Chu lai vel chu maw? A nih chu e. A thawk huai theih tawh e. Nia, a thawk huai theih. A ngaihnawm a, in tawrhna te in tawrhna kha a va ngaihnawm ka tiin a ni lo va, a chanchin a kha a ngaihnawm a chanchin tha vanga khatiang thil a kha inchung a lo thleng te an ni a, ka hriat chak leh chu khami in buaina a Nangmahni hektu cheu kha hetia in thubuai an fel leh tak si ah hian anmahni atang khan eng emaw a awm em, reaction a awm em tih lai kha. Ka hre chiah lo chu lai chu maw kan anmahni kha i kan a hnuah chuan kan hmu leh tawh lo va. A cha cha te hrim hrim kha in va tlawh leh tawh hrim hrim em? Aw tlai tlawh lo. Aw aw hriat a har deuh mai thei ni. Aw hriat a har tawh chu lai chuan maw lehlamah chuan cha cha te Ih keimahni lamah an tang tlat a, chulaiah chuanin ih kan van nei nih chu maw. Khatiang chi lo ni lo se chuanin a buaithlak dawn lutuk a, khalaia kha case chin fel kha maw. Ih an sawi dan chuanin district court ah ih kan thubuai hi kan chin chin fel nih dawn chuanin kum thum atanga kum nga vel a ngai ang an ti a. Chuan high court ah chuanin A loh berah kum khat, kum khat leh chanve chhungin chinfel dawn chuanin tih dan a awm ang an ti nih chu. Chu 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 pawh chu enge a rang lampang beiseina a nih chu. Mahse chu kan beisei ai a rang chu a nih tho chu maw. Kan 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 khawih ai court atanga kan tih tan atanga chhut chuanin kum khat hma lampangah a fel vek hman tihna ang a nih chu maw. Kohhran ho tawngtaina te Pathianin a chhang tih kha chiang khawp mai a. I ka in ukil te kha han tar lang teh. Aw kan ukil hi pakhat hi i ringtu ni lem lo a Hindu nia. A hming kha ka lo theihnghilh a. A har deuh anga hriat reng. Munichandra hi chu kan hre thum mai thei a, ani hi chu i Christian a nia. A fel khawp mai a ni pawh hi maw. Chuanin a naute ho, a nau a hnuaia thawk ti mai ang khang pawh khan awm a, a ni pawh Kristian tho an nia khang kha. Chuanin a beitu ber pakhat ti mai ang High Court a dingtu ber chu Hindu ni ve thung ta khatiang khan. Leh engkim buaipuitu nih chu Munish Chandra chu maw khang kha. Enge kan Synod ina kan thawhpuia te khan ni em kha an ni? Aw enge kha? AD. ADF ADF aw aw kha mi hnuai mi kha. An nih chu an tangkai hle mai te rawh. Awle tikhan Pu Mau Huma chanchin thim lai te a eng lai te an han ngaithla a i an case te an fel a tunah hianin Central Region Missionary Retreat nei turin an rawn chhuak a chumi pa chuan i Lucknow Mission Field khu i a him lo va ni. Rawngbâwl a har êm êm mai a, i kan missionary tam tak sawn chhuah an ni tawh nghe nghe a. Tichuan Pu Mau Huma te pawh i sawn chhuah zîngah chuan an rawn tel chho ve leh ta a ni. I hetah sawtah a ni ang chu, chhim tawp lamah sawn couch enge kha? Aw, Zo Chachhuah an awm phei dawn a ni. Retreat a rawn chho rawn chhuak pahin pem in an rawn chhuak nghal a, tichuan retreat a zo vang a, zo cha chhuah lamah an pem phei dawn a ni, an pem hla dawn vang vang khawp mai. Chuti lai hmunah chuan rawngbawlna tluang tak, him tak, hlim takin an neih theih kan han duhsak a, an la kal chhuak dawn a, hei anmahni lamah hian eng ang in nge an dawnsawn tih te, Tin, khuti lai Lucknow Mission Field chhunga i rawngbawlna harsat dan te a tawi te talin eng emaw khati lai khanin min han hrilh khan beisei deuh. Aw. Chumi hma chuan maw i thil pakhat ka rilru a awm ve ve reng pakhat ka sawi hmaih ti mai ang maw? I khatia kan inkhawm a kan pastor in a thu a sawi i enge Lal Isua tui chunga ke a kal chungchang kha a sawi ta a ni. Peteran i Enge kal a dil a, thu a pe a, amaherawh chu a bul vel ami thui phone te an hmu a, a pil dawn a, khami a hlau thawng, khami chungchang kha i Pathian thu sawi a, chuan khang zawng zawng kha ka rilru ah hianin min man lai pawh kha kha lian ber, khang zawng zawng kha keimahni tan vek kha a lo nia, i enge min hual veltu tam tak kha thil a lo awm a, amaherawh chu i Lal Isua kan en loh khan kan zam thin. Amaherawh chu Lal Isua kan lo en chuanin kan lo thlamuang em em a, khami rilru a kha i enge a sawi a kha zel chhung kan awm lai pawn kha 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 ringawt kha ka rilru a awm kei chu maw a thu sawi a kha keimahni tana lo sawi a nih hi ka ti tawp keimah chuan maw thlipui leh tui phone kha tam sia maw Thalai vela kha a en khanin a pil dawn a mahse Lal Isua en chuanin a kang mai a chulaiah chuan keimahni pawh khanin Lal Isua en tlat a tul zia maw kha mi thu a kha a sawi a tikhanin minute sawm vel bak ka sawi lo ang khatiang vel kha a ni ta a sawi rei lo ta inkhawm pawh kan ti zung zung a khatiang kha a ni ta. Chumi cha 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 tena a thu sawi chu ni ta. Aw chu chu ni ta. Hrehawm kan tawrhna hmunah pawh i enge i keimahni ding nghet tlat tura infuihna kha a sawi ta a ni. Chu chu keimahni khan kan lo mamawh Cha cha te in an tangin in chhuak chiah a, thlipui leh tui phone chu rawn thawk tan ta nghal reng a ni tiraw. A ropui hle mai chuti lai chu. Nia, chulai chu chulai te chu kan han sawi lang tel ve leh duh hrim hrim a. Chuanin nia kan rawng kan field chhung rawngbawlna khu a buaithlak khawp mai a. Engtianga hma han lak dan tur nge tih pawh hi hriatthiam a har a. Tunah phei chuanin keimahni a hma lo awm ho phei chu professional evangelism angin kan kalpui ta keini te pawh hei computer class te office kan ban lamah te kan han kal leh lawp lawp a thenin tikhan keimahni tuina zawnah khan professionalism lampang kha kan kalpui nih chu maw khang kha ni ta mahse tunah hian hei kan in kan la training kual vel mek a nih chu maw khu lampangah chuanin i computer lampang te zir te leh thil dang zir te pawn tikhan la chhuak lovin hianin rawngbawlna kan la kal a theih ang ang chuan kan han kalpui a amaherawh chu Mizo te chu kan chhuak lo tluk tawh a ni. I eng emaw thil palh hi awm theih avang hian outreach aw khatiang kha chu kan nei lohna rei ve tawh khang kha chu maw i 2017 nge 2017 vel ni ta in ka hria kha mi a 2017 nge 19 tih bawr vel a mi bjp an rawn sorkar tang khan tlem tlemin a tirah chuanin kan eng nge Thil a rawn ni nghal thut lo. Zawi zawiin, muangchangin, pawnah pawh a hma kan outreach te chuanin tikhanin i khuang nen inkhawmna kan nei pawnah tirpal kan phah a, sipawlin kan phah a, tikhan kan zai a, thu kan sawi a, khatiang kha a ni ta. Mahse khatiang kha chu khatiang a thawm neih dawn khan dilna te an ngai ta hnuah chuan crusade te pawh hma chuan kan nei a, zan riakin, zan hnih riak ten crusade kan nei a tikhan Kan ri bung bung a film te kan chhuah a mi kan in ko khawm a lawnghawn nen ti khan kan bei a mahse khang zawng zawng kha tih dawn chuanin phalna lak vek kha a lo ngai zel tawh a khatiang kha a ni ta khang hun te khan liam chho a visit te pawh lo harsa ve telh telh zel ta home visit neih ang chi te pawh Mizo ho phei hi chuanin kan ti hlei thei mang meuh lo a ni. Tawh a, a boruakah chuan maw hmel danglam kan nih chuan kan chungah khan eng emaw hi zuamna chin hi lo awm ve a, khang thil te te kha a nia tin kan chhuak vak vak lo keimahni kum kumin kum thar tun kum thar ti mai ang maw ni ruk atang hi chuan keini Puma zen phei chuan office lamah kan attach avangin kan kal kha a nia. Chuanin midang bial danga awm ho pawh i unau bial leh Etawah bial hi chu tlema a pangngai deuhin an la kal thei a. I Raebareli tih te, Lucknow East, Lucknow South, Lucknow tih vel te hi chu a hma kan kal ang khan kan kal thei tawh lo. Nia, India ramah hian rawngbâwl a harsa a ni tih hi kan sawi fo thin a, anti-conversion law te kan sawi a. He law hi an hmang sual nasa em em mai a, law dan tha tak anga a lan lai hian an hmang sual thin a, min veh a ni. Kristian te rawngbawltu te min veh a, min man an tum a, hun remchang hi an melh kar mai a, chutiang karah rawngbâwl chu a har em em mai a. Chumi ania vang chuan Nia kan han sawi lan tak professional professional evangelism kan han tih te pawh hi ih a rawn chhuak chho a, kan han uar chho dawn tan ang deuh chauh a ni a, ih kan thiamna kan theihna ih hmangin ti mai ang ih eng nge puanṭhui thiam kan han tih te School lam te pawh a lo ni a, tin hei eng nge beauty culture kan han tih ang chi te a a tam mai khatiang ang hmang khanin kung fu te pawh kung fu zirna te thleng pawn kan la ti dawn a nia aw football te pawh an ni a khatiang ang hmanga mi hip a ih kan certificate all India valid certificate nena rawngbâwl hi a ngai tawh an ti a kan hotu ten chutiang tur chuanin hma hi kan la mup mup reng a ni a tichuanin I eng nge zo cha chhuah in awm dawr mai dawn a nia i rilruah eng nge lo lang deuh le? A challenging ka ti kei chu. A chak awm ka ti. I keini chuan in sawi leh sawi hnu i keimah phei bikah phei chuan Lucknow chauh ka la awm ta. Hmun dang kha i eng nge a boruak kha ka hre lo ta a ni. I Chulaiah chuanin a tawn ve te pawh chak awm ka ti, eng ang boruak nge a nia, engtiang nge i a ram mite nena kan rawngbâwl hona te pawh tih kha khu lampang chu khati khanin eng nge a tlangpui chu ti khan kan keimahni chuan kan hria ang chu a ni ve tawh mai a. I amaherawhchu hmun thar te a lo nih chuanin ngaihtuahna te pawh a lo thar a, tin thil kan tawn ngai loh han tawn te Maw khatiang ang chi kha kei chu a phur awm ka ti zel a. A lawmawm lutuk. Tin, khutah harsa takin Pathian thu pawh sawi ngam lovin in awm a. Zo cha chhuah chuan i duh tawkin Pathian thu i sawi a. Keimahni ram a nia, keimahni zalenna ram tak tak a nih avang hianin kan ram chhungah nuam takin rawng in bawl ang tih kha an rinawm a. In rawngbawlna, in kal leh zelna turah pawh Duhsakna kan hlahna che u. Tichuan vawiin a inkawmna hun tha tak mai kan han nei a, kan lawm e. Keini pawh kan lawm e.